wegan he thil hi iti du tak tak amo a chan chu he thil iti zo to chuan le thei ni to lova wegan ti hming pu hi he khovela hian om ngai don to lo nia ngunde bin han ngai tola thutluk na lian tham tak isiam ngai nia an han tia wegan chuan thutluk na chu ka siam fel to he atita ole tuna tawngani soria kan lo huai chenga chumi chung chuan I chung te hena hanin thana hun te po I hmang theinga te chuan hei I thi na certificate po kan siam fel vek to tuna tawngani soria nang hi he khovela hi niom don to lova I thi to don ani wegan chun ngai to wangwanga a thi na certificate te chu han en vera chuta de a kapu hun ka mo love tu ma han thla tu po ka nei ro ti hian ka in pe ne mai atita hetira hian chanchin thak ni om taka chun TV screen lian taka chuan thun lo puanga wegan ti brand chu tuna hian release ani don to he brand release to company nei tu hi Mr. Zu ania ani hne tong hian he brand a siam chu chung changa a soi du te soi tu kan lo so mangle antia ti chu Mr. Zu ni om tak chuan thu han soya ole wegan ti brand ming hi ani na taka chuan kanu pui ming atong la kania kanu pui nan hian kum sari kal ta han kanin tonga voi tam tak in nei pui tan ka som nge nge a ti chuan in van nei thak takin kanin nei ve ta tuna tawni sari a hian kanin nei anniversary kan mang le dona chumi den chen chuan he brand po hi release kan tumani tin a Hmalam huna awa man na chu a han soi vela chuta le doctor ta chuan wegan hena chuan I pasal Mr. Zu hina hmanga email hle si chia ma se hetianga ombo dei mai le he kan experiment ta na akonin pek dei mai hi a thadon em moni de a khila haila tukanga sin alo te ya nia ka khrialom min hmangai ni ti te chu min hmangai chan phoka khachiang khop mai min hmangai chan tak chu tuna hena te lo tling ta ni ma se a rokin mei chadang mu aban san chuang lova min hmangai na chana hi asum don na ta na ka tong kai wang mai ni tin angai to pa bogani apasal Mr. Zuna arinam lo sana khia chu ma sak per chu anu an vuilain ani nge ni anu an vuilai hian apasal chu phone tuma ma se ibiak tum hi phone tlang theilo tin a phone tlang thei tatlat lo kha nia chuta abulami chuan wegan inu hi kan vui mai ngai to sia Mr. Zu chu lo kalve nge thlo mo ilai na nai nei chun ani to boxi alo tia oh hey phone chu ka tum mek ma se aboi deu nyang melo khathiam lo ko tin call chu tum deu tlut maya nakina chuan mei che pakhat hian phone call chu lo lata nang no chu even in omve mole alak theilo chu no te tlut lo la Mr. Zu hian ka birthday min lop saka enge ti sok thei chaka neyem Mr. Zu chu mamone neyem ni tin aro chang tatlat mai tungai nia ati chuan o Mr. Zu bial nu lewmo cheng mole e chuan anu pui wegan khai neng mo royal club alo kal te che kanin hudon nia tin alo changa wegan chun chu thu khriat ve da chuan rei po angak lo man mo takin royal club ti a soina mun chu avakala a hlau thonga a zam bokani ti chuan le kongka awahong che chu a pasal chuan a bial nu lo pu post lai tak mai kha ba mu fuwa ole voina hian nupui tan chuan ka som thei ro sia ma se ni khat tal chu ka ki ngai om thei ngem itan ni khat chu ka hlan vekang tin lo soi velani zong chu weran chuan lo mu veka zung bun anin bun tira anin fop lai zong te chu alo mu ve veka he thil thleng zong hi abial nu hian lo mu ve se du wagin helai muna hian local turin aso mani ti khan kan hathiam thei ome chu a thil mu chuan a ro tin em maya an ma ni po va po ta lem lo chuan pon lama chuan ro kon na tak chuan atlan chuak le ta zoka chutia atlan chua pa chuan birthday cake moi taka an lo siam chu an lo keng phei tu awa su pal le ngala ifa film khok lo vea tin chuata chuan nam thu de ngala he cake man hi to sin iti chiat vei chuan amani pe thei don an ni tin an lo hau de ton mai
chu birthday cake chu a pasalin a bial nu ta na a siam sakani ti chu chiang mai boxia ole khang vel kha pasal kin om lo da na man chua dan vel chu nia soi to ngai mis to chu hian voina tonga ni sori nu hian kan pui we kan ti minga brand kan siam chu kan ri zona mi zong zong local turin kan som vek chu ni ti nan thu soi chu ati top ta ni heti lai hian we kan po chu in lama alo ho ve to a Hmalam huna thil ti tu me ga chu ala zepa athi na tur certificate an siam sa te po chu do kana thun da thain bom pakhata hian thade vin ada ve mai boka nakira chuan a pasal mister zu po chu a ron ho ve ta chuta ilo le ta ni mo tin engma khela wang chuan han oma oni kalo le tai I thaim tin han ngai ben vela chuanin ni san lam khan kan anniversary a I thum no hak tur te ka ve en kul vela chu van kalo hot lai do ni kha men kha thiam don ni o atia ti chuanin a phone chu han thoka chu a thum no hak tura ti chu a han met chuaka en tele he amoi ti zong niam ke mang le na ka design sak che ni hi a han ti chuan amoi khop mai ina chang en te du tak kanin nei a kum thum na kan lo thleng ve ta mai atia ma se we ran chuan a ngong chu han ena lipstick nu ma a mu tho mai a re ko chuan hetiang ang khopa pi palem chang thiam le man chu ol box se enting ye mo hetiang hian a kho sak thei sok le khia thiam hi ha ni atia ti chuan le ente katan present min siam sala ka lom khop mai ke pon present thatak mai ka bo se sak che sin tin bom chu avalata ani mo ka van lom ve tin lak mai han tuma ma se we ran chuan lokin tun tanga ni soi nia kha ibran ming irlis nia khan hi thong la ka do ni tu ne do hon sa chuan itan surprise ni don lova chu wang chuna huna tak min hon sak don nia tin bom chu ala le le a do kana da lai chuan mis to chu chuna hnung lam tang chun kon queen kalome kan in nei champha kan lom hun chuan mumal takin thil kan ti don nia ti chuan du tak kum thum chu kan loin nei ve don tarang maya kam mangai le mai che chi khadon ni o atia kanin ka ga hian thi na chu lo chu min thlen lo se ti hi ka du dana ni boka chu chi khetlat don nia a han ti chuan we ran chuna kal roin a tha thi na chu win min thlen thei ni chuan tu na chong ani soi nuwa ka thi na certificate hi munga ti chuan kanin thlen wang tuang tin angai tuwa a bom pek tok chu mel deuh pa wanga ole ti chuan ni sari in herliam tur chuan we ran po chu a im bo se thona ha thum no te tin a makeup te le a thil nei dang te po chu om znei de vin a hui khoma calendar chu anin ni tin chuan a hun man to chu thai che ngau maya ni sari ni lo thleng tur chu alo muak top mai ni ani khatna chu a thai che ta phot mai heti lai han doctor te chuan han lo la bereng boka kha kan experiment ta na in pek la kha irlo il thak lem lo mo an han ti chuan thak lo ve a kha experiment kha kanui na tun ma tanga alo boi pui thena nia ma se van doi thak takin adam lo san lo maya chu wang chuan kanui na adu tu sam le alo be se thuna kha ke ma hian ti lo tin sak ka du ni chuanin jia nang hi ka thian te zinga chuan karin ngam om chun inia chu wang chuan ka thil tum hi tu man hen alo soi suang che o atia chuanin le apasol kha kon luta lokin kan pa kon kal idu tok phot mai tiang tin phone chu anda ta an pa chu kon kal na ya khale I pang pa tur tin Sunday piang hian ni hoi pa min pe ve ji maya he hi ti thanai nei to ni hi eng tiang ai nge he pang pa min pek to I khia man ti chuan ka bial nu tang ka som che ya ka bial nu ini ta ka tang khan in ka khia atia om zia chu kumnga ani to ni chu a han ti chuan tun ma pang pa ka pek lai kha angai to na lo lang le a wen tong hian I bial nu ka ni ti ka soya min mangai chung chu ke pon ka mangai yang che ma se thil pakhat ka soi du chu min kalsana midang min ngai zon san ni chuan ke pon eng ma soi rawin ka kalsan ve nga lang che antia Mr. Zu chuan
he pangpak ka pek na san che hi chu ni hoi hi pangpak moi taka nia tumbo na te rin om na te ai en tira chu wangin he pangpak ina en tirang hian itan ka rin omanga kampan hi in ka that theinan hian tumbo takin ko om don ani ka kalsan ngai don lo che ati ni ti chuan le khami ni tong khan voin thleng hian itan rin om takin ko oma chumi en tirang nan chuan pangpak bo sunday piangin kalo le ve zia chen hi kum nga chung chuni ta ka thin lung hi aladang lam ngai mi lo sin athia a han sui vel dan atang chuan arin om mel bok sia oi kan hian mak athi hial zo ani pangpak zinga chuan present niom tak mai bom te hi lo om te da chata khale khoi ka lo ke nang che han en te le an tia oi kan chuan chu present niom tak mai chu han la a han honga a chunga chun zun bun moi tak mai lo oma mà sẽ chú dùng bún chú má na âm phiêu luôn hay na apek khanit lát mày chú ta Mr. Du hiền lùng lum hanga dùng bún xiêm hi ti tak nai entira chú vang chuan kan nu pa kan in nei cham pha lom na tan he dùng bún hi ka hlan du che ni chú tia soi lai chuan ak chuan he dùng bún hi liu mu cheng ne na hani pe ve a om zia chu ani bula po khan kabulai soyang hi soy tina ni mo ilo ro pui hle mai mi patni la ka rin om takle serious takin inlai chin nei kalpui theinia atia chuta kon tong chuak ta amma ka tu soi hela khriam midang mangai in nei ani mo ilo ken om lo pal ani mo ichunga thil thleng tu ka soi hela khriam tim na nei mi ro le khot lai mi rawin ke point ka kal son ve nga long che ka ti kha chuta Mr. Suzuan ô lắc huế ngã tiếng nghe chút chút ít rồi à nghe thiếu được lỗ mắm nỉ đi là lão thòng được lắc à ai chút tiền mắm lỗ về các ngày tuần nào còn lút thốt à có sấy mấy nỉ khác thật chứ mình đang tu mà còn mang ngày đón thầy nem mình cần sân tục chăn anh mà có xiêm đón thầy nem thì chuan là hẳn rồi à chút tiền sấy rồi về là chuan phone chút lỗ cái ta va mày còn phone tôi chút nghe gần thì chuan liu mu chen kha ani mai thei kha lokeng lok mai te che kan chang lok nge atia ti chuan an kalson dewa hello athai tin eng phei chu soi vak lova ma se we kan hi chuan tu nge biak ti alo khoi beka ro kon ne mai chuan lo thlir de vong mai ni chuta akon le ta eng lo nia khami kan release na tur program khami kan bu se na vela khan thil buena thleng palo oma chu ahuna ka vakal ka ngai don ani chu oi ran chuan ende wanga athalom vakal ko atita ma se we ran chuan khoya nge kal don ti chu a khisa vekang phone call adonga ti chuan chu anga ya hi chu tun ma tonga lo ti thun da na nia abial nu limu chengan hena akalangai ti chu a khriat vekani atu kalau ni chuan weran chu calendar ma dingin an wangwanga anin ni na tu chu athai chele theita nakina chuan an anniversary a hak tur thom no chu awa sin velani in chunglama tang chuan kan chu zan maya moi po moi ain me khop mai chuta anjinga pakhat chuan in me hle mai kan pu Mr. Zuan itan liu a design ani angin in me boke he I thom no hian lunghu te kan phum vek maya aman po to sin tin an siam dan te an sum sian so za ta chu alo soi fi zunga he thom noi pasarina design sak che hi alom om hle mai in pani hian dam chungin phlim takin rai tak in dam dun kan tu sak cheu ni tin an lo soi boka an zinga pakhat po chuan moi le mai I pasal hela design thiam khop mai lo tia Mr. Zu chuan ole thai meeting poimo kan nei le ngai wangin kan kal lewa tangai dona chu wang chuan pe fellow lai te lo pe fellow la anniversary nia a hak nge thei turin in lo ko man don nia atia ole ka pu kan lo bo sei don nia ka pi lo ko le in thak na rom lama tin in thak na rom lama chuan an khoi dul ve la ta in thak zon hu chuan a thian nun an chuan ron chuak le ya weran in ngai tu chiang che ninga hun ni la ne ya
thil ti tum hi I tu du tak tak mo tin hen nu hi thian nu ma abiak nu kha lo nia Mr. Zu hian hmangaih hle si chea voi de khata I ombo de chuan atua thiam don lo nia an tia heti rai hian TV a chuan me chu pakhat hian weran brand tana interview nei thei tu ka ke min thlang chuak hi ka lom hle maya katan chuan choi moi na sang takani tin me chu pakhat chu ro tong deuh zat zat maya chu ta thian no chuan sonu chu liumu chen khan lom ni sonu vela so ai nol chu kim si so tianga tu son le in pa ten he brand thar an release tu ai wa thu han sevel tu son tu nge mon ni le alo tia chu ta interview tu chuan Miss Liu zona fa sobe ka tan chuan heti an brand thar tak mai in han din chuak thei tur hi in lom vi min taringa tu chunga ngai ilom be ka sei thengem tin lo zota tu chunga ngai ka lom be ka te kan sei don chuan ka bial pa min support em tu chunga hian lawmthu kan sei te ani hian min hmangai em maya Sunday ni piang hian pangpar min pe vezia pangpar a po ni hoi pangpar min pe thrin chu ni hoi pangpar chuan rin omna le tumro na ai en tirani tina soya heti ang mi pai ton main kala tong ngai lawa abula ko om hi chung ka tha muanga ka thil ti piang a hian min supportin ka tan hian om tlat thrin ani chu tho soi lai chuan weran chuan lo en ran maya amma pangpar lo pek ve thin te po kha angai tu chuak le wai ni a pia do fe chuan Mr. Zu po chuan chu interview chu lo en ve a ani hian ngai that no na nei lovin a bial nu interview la lai chu ni war chung chuan lo ena chu da weran thuen nu hian en tin mo soi kha Sunday ni piangin ni hoi pangpar pe zia moi te weran chung tu chu in nu pa in thil ti thrin ani lom ni nang po in pa khan chu ati thrin ani lom ni kha a han tia ma se weran chu na chang lem lo lemu chang na chuan interview na chu na sei chun zom zera ka bial pa hian mi hi surprise thiam maya thui long lua siam te moi tak tak mai tin chu lo po thom no moi tak tak te tin an thar tanga kon ban hian ke ei tur te min siam saka tin a bial pa na en kol thin dan te chu soi zera weran chuan lo en veren chu thu ngai thak chuna thlen nu chuan a ring tel mai moi te a thu soi chu in nu pa ne na inom dan wa ang ve lo ti la thwina liun mu chang chuna soi zera in te min pe a ka te min le saka tui pui kam te hi nuam ka ti a khriat avangin ai in pakhat min pek phei chu tui pui kam mi nia a minga po keima ming choi na phuang nge sin chu ta thian nu chuan awa mak thei ve in pa po khan in a pe chea chu in pek chu in ming a save ni khamole a han tia weran chuna chang lem lawa ma se pon lama apasal chu enin min lo bum na sa thin hle mai ka chunga zang ai nai lan ti ga ifel viau thina mo pati line midang chunga po heti hin lo ti ve thin lak chlo ni in nang hin mangai nom je hi khathiam tak tak lo ni hi ti na ngai tua chu ta interview la tu chuan Miss Liu bial pa chu afel mel hle mai a chu ta en tu telam trang po chuanin Mr. Zuan anu puya en kol dan nen te po ain ang de ve Mr. Zuan anu puya mangai na nge sanga I bial pa na mangai na chu ti po te khin tham takani chu mule tin lo soi ve sap hlom boka chu tian soi sap lai chuan Mr. Zu chuan liu chu message sa thona a interview mek lai chuan en teu he thlen teu ka bial pa chu min mangai zok mai theini a chan chu he message min kan thon zo chia zarin daw soya landmark building a katan program bo sei dona ro sringot po sang kha zathum som pali chuang min le sak dona ni hi chu mai na rovin hal moi tak tak te po abo saya a ho pui don hle mai a han ti chuan mi te chuan hehe ani chu mole I bial pa chu na mangai zok te po awang ve mole chu hon chu hal helom to hle mai tin na kan sei do sap hloma ti chuan le weran chu chung thu zong a khriat tak no chuan adong song zo me lo ni alu ran heya chuata chuan atlo deuh ta kok maya a thian nu chuan weran I thaim tin alo ngai ven vata chutia chuata atu deuh ti chu a pasal Mr. Zu chuna hmuin rang takin a ron kal ve hmal weran I thaim tin a ron poma ti chuan dam doin lampanga chuan kalpui tum niom takin a pom son ta ole
we kan chu damdoin lama chuan han mo takin kalpuin tuma an pa hian enga ti ka tiang khani om thuta damdoina kal chungai lovem ni atia ka chau de uwang ani kha chu tianga damdoin kalpo ka ngai lo in lama ha chole la ka ziom mayang jia hi va thla o photila in lama kan hodon ya ati ni lo ve ke ti chu taxi pokala thailom min ngai tu ngai lo alo ti wata ati la hian pasal hian phone call donga hello anti chuan du tak zan kha min ti hlim khop mai midang ho zong zong khan min thik nin ka khia kalom lu to ka nia kalom thu soinan zanin chu ka thom no pakhat sexy ti deuh mai moi ti deuh mai ha kalo hadon nia o min ni som thum chungin kan ina lo thleng nge nge ang che min ni som thum ba kun ka pe don lo che nia lo han mo atia ti chuan phone chu da ja company lampanga thupoi mo lu tuk tak mai a oma chu min kan phone tlat mai I chen nu we kan kha lo khoi ho mai te che poi lo wang te o atita tu nang din huna inu pui aya ngai poi mo tu nge mom chuang le alo ti wata ma se we kan hen a poi hlenem kal me ko se alo ti ti chuan an ngai dan chu ni che lo an pan ni chuan mo to ka tong chuan an chuaka taxi chuan la ta ni ani photo je ilo wen kol thodon nia tin akal santa driver yan khoyang kan kaldon le an ti chuan je chuan kan ma to tlan chia kha zui zela ni mai atita chuta we kan chuan kan nu pain ka chu ti khan I khiat thiam ka ringa enga te company ka kai mangai na thei do a chan chu company a hian in hlatna engmo tak soifia thei si ro hi omani ati Mr. Zuchu abial nu te omna lama chuan awatlengta ka kongka an hong chi chu abial nu chu an tlan suak ngala dutak I gon kaldon ti ka khialom tin anin ko ngala Mr. Zu hian du tok te ha sa taking ka kal thei kham phra bani hi ati in chung lama lu tila I thuam ho sexy tak chu han en chiang ila ti ngo tin in chung lama chuan in pom lu ta nakin deuh chuan weron te thian dun po kha an ron thleng ve ta ti chuan apia deuh ina chuan light ain ona pon lama tang chuan anom dan chu an mu thei vek mai chumin ham hu chia mai chu thian nu hian makatia je hian entinge I pasal hian heting hian aum san thei che le amanga I vio che mokatia lemlo chang tak zat ani hi tin a thinarin pui khop maya weran chuan mangai te chu mangai e ma se mangai kan ti khan ke ma ni lovin sum le pa hi mangai ni chumi wang so chon ke hi min nei lom lem hi chu kan chang thei ni mai theya ma se to pa chon kan ni hi chu lang chuak zel tho ani po a to pa chuan ani na dik tak a kan lang chuak ta ni hi ati a thian no chon engwak sei tu ra khet olova we kan chuan hun rei tak chung kaloring thrin chia asatuna chuan rin tlak ai ni lo je hi achiang ta tel mai ti na ngai tua athin lung anani we ran nu hi scientist ro pui tak mai ani thina he khovel tana lok puyom tur thil mu chu tumin a be train ma se van doi thlak takin natna serious tak mai anei ta lau maya chu chuan an tho po chun zum tio ta thei lo ni chu mai ni ravin pasal anei fu lo zuya chu apasala wang chuan an hna po a boi pha mi pa pakhata wangin kan nai na ngonga ka taksa khosel lo pha tin amale ma hi ain thiam lovin ain ho hle to hleng he ni chu ta tang chuan a panu we kan hela chuan boi Hmalam huna ithil khriat tu kan soinge mi pa in thilan tiam zut che ni chuan oi mi asu chu mangai na ni ngai lo chu tiang ang ti ching chu nei po nei suang che ati train chutia anuina khana wang chuan kolei sankal chopo kha mai zong anei du tammi alova mi pa po angai sak du talawani ama bem tu tlang wal te po amu ve tho mai ma se chung te po chu angai sak du lo ai en liam bel mai train ma se tum kha chu ama ne tu mai ti mai teang thu tiam manga athin lung ne tum tu atong ta chu mi pa chuan ama tampuya athin lung tin lo tur le amangai tlat tur thu a khida a phasan don lo nei tin ain tiam ani chumi ni wang chuan we ran hian
chu mi pa thu sei chu aring ta chu mi pa laka chuan a thinlung a petial tiala a to pa chuan pasala ta na nei du hial khopina thinlung zong zong alo petani ma se kumthum anin nei tak no chuan apai na ano phatsan ang chi khan ani po pasal hian a phasan vetani anu thu soi ang chi khan phatsan tu atong veta chu chuan atina ta em ani a thian nu hian in nei na hi rin tlak polo ni lo ni hi mi parin tlak lo hian mei chia min tina mei chia te hi kan van duai tak zet ani thian nu kan han chodon em niang an ti chuan angai do ve aduangin a oma a dan kan khet oboka atok via ve aduang chuan om te se ki po ka ti tur chu ka ti yang tin han po chu tu la ti ta lem lo heti lai hin in chung lama chuan a bial nu chuan zanin chu holo mela tin a lo thlem ve a holo chinang we kan khan min lo la ka kan don sin ati ngatinge mo abula khan hole tum ta zele khum lama phe chu na zei ro lu tuka nang phe chu tluk lo phim chu ti khan soi ve sia ma se to pa chuan a hne nei hole zel tho bok si ka kha thiam lo ni ti na bial nu hian a soya moi te he teng hen ti zok tiang ani su then mai la ti chuang kam panin kan in nei mai don alom ani ai thlo chuan ka siam hlim zok reng che an ti chuan arin lo deuh mai in Mr. Zu chuna ku chulak son sak deuh ta dok maya liu chang hei kha chiang che nang ne na kan in zom na hi enge ni ti chiang takin khriala kan sum don na kan lok pui to na wanga in kop mai mai kan ni hi thinlung tak tak kan in pelo ti khriala taksa chau kan in kop ti hi khenon leng che ati tamaya ka thinlung ina hmangai chu ani sonia ani laka son thil thalawa thlenga ne mo chu ti ang chui lo ti ni chuan nang hi ka kalsan wang che ati bok ole ka kha thiam lom ka tiang lam pang kha voi khat ma ka sei to lawang tin liu mu chang chu ain pha noi ve ta chu ta le phone call lo kala hello nge ni ta an ti chuan hey oi ga hi ni kho hello bina omania ati ta chu thu khe chuan man mo takin pon lama chuan atlan chuak ta wata khoi kaldon tin liwi chuan alo awa ma se angai sak to do chu we ga ne mai chu afa ka pai huna ka khin chu hun chuan tu zo kin nge Mr. Zu hi nei don ti chu achiang khopang tin aku kin se over khop mai dam doin lama chuan Mr. Zu chuan anu pui chu ompuya nakin deuh chuan anu pui po chu lo ha chuak ve ta e kha e on ha chuak ta mo tin lo boi pui wata e kho sik chu aziom deuh toe tin chu ti rai chuan je po chu akon lut ve hala engi an e thatoem akon tivat we kan chu han thu tung dewa ni zan khan ni kho khelo vini om thu da chuanin i pasal hiang takin ka ko ngala trampui tu tok dang ka khisi rowa ani hian aboi pui chia zan khoi mut pom lovin ibula hin om to pasin atibok Made in Japan H&S shampoo le conditioner set ania 100% authentic ani pokani mi patan mantor bi karwa man ania acha em ya samtlana salu tok le lukol to te samjaw le thai tura min pui tu ani mai ba ka hian luphut te po atire vek thai pokani tin samchan ati cha a samatinala tin samchha zongzong te po a repair chale vek thai pokani mi patan chuan man nge tura du thu samani a arim tu em mai pokani tin mi pa samcha du mi te le samchang cha du mi kan ni chuan he shampoo le conditioner set ni hi kan mang ve cheu don ya chuta we kan chu engma soiro chuan kalmai han tuma ma sen pa chuan lokin entingi om I thoem ati we kan chuan ka tha helai Hmuhnawm hi ka du lo ko hongai ati ya o kam hodon ya lokin engpo ni se lo omla doctor ka va ko phota nge o tin Mr. Zu doctor ko tu chuan rang dakin a chuak ngala chutia kaltak nu chuan zia chuan ente kha ani khan la ngai sakvio loi si chia nili chung huni la neya nili nuwa chuan ni thil ti tum hi ti ngai don towa in ngai tu chiang cho in chiang nge atia ka khelom ma se kha tiang khan in bum tir su khoi tang nge lo chu ti kha khata che liu mu cheng ne na anom dun na tang na kon chu ka min kon boi pui ti kha thengil ma ta che atia in lama chuan we kan chu an pa chuan a ho pui ta ti chuan ka tang chuan non chuaka
an be se do tak main pon lama chuan liumu chengkhan alo moka Mr. Zu biaklok se kadua a kon ti tamai engi kon ti dona an ti chuan a ka kon kal mai hi innu chuniang mo innu chan chin ju kalo khathina lom innu hi mai chana kon mu te ka chaka chu wang chuanin ka kon to chuwa point ti lo ko be se innu hianin kan ti dun te thil kan soi ho te hi remati lo em lo wang chu mo tin han zota chuta Mr. Zu chuan we kan hi adam thalowa chu wang chuan pon lam mi kan be man lo tlat mi lo khathiam don ya a ha chu langai tin in chung lama chuan lu pui han tuma chutia luan tum lai chuan lokin we kan in pa chuan ngai sak hle mai chia amhangai bok che ni kha hetiang ang chia ngai sak tu le mangai tu hi ke pon bial pa ka nei ve sin ani chuan poisa te min pe a ka che na tu in te min le saka ina soi chowa Mr. Zu chuan lo signal thina ma se je hena soi chun chom zela ani chuan thil tam tak min ti saka sin tia soi lai chuan Mr. Zu chuan liu chen eng thunga moi soi le enge ni ti tuma ateya ma se liu mu chang chuan soi chun chom zela kabulo omte nu ma tia zana te hian min ko mu hil thina a soi dam phe chuan karim tui takha khria thian amut ati tui zual thin hena soi sin chung zong chu ka soi chuan chan chu nang len hian in an na tam takan nei nin ka khria chu wang mai nia chutia soi lai chuan Mr. Zu chuan do to halte ka soi to kha kanu pu hi tu na hian adam thalowa kha ti nge kon ti boi kha karim ti lo min kalsan te a kon ti ya chuta we kan po chuan nie Miss Liu Cheng kan pa soyang khan tuna chuan tle min ka chaw dewa mi khwalan ni mo pon lam mi lo dong song tur chuan kai pe lo dewa ni e mi lo khathiam don ya kan lo valut phodange atiya ti chuan in chung lama chuan an lu santa ani chutia in chung lam an lu lai chu Liu Mu Cheng chuan alo ena engma ti thei anei lem to lo en liam deuh top to mai ni ko ma chuan lutin khuma chuan amot ti ga tuilum klo lak sak senga idam doi tu nen dikhan lo omang che o atia ole ati chutia kalta hu chuan a phone a message donga Liu Mu Cheng ne na tonga message ani oigan enga tinge min khoi ngai lo ngai omvela in pa ne na kanin ka te chu a chiang ber ni om sia enga tinge tengkhan lemi chan ni zana mai te po khan voin zat nge kabula oma min ku avel te i khachiang em khuma te min choi kanga thutna te kanom dun le a company kanom dun dan zong kha ka soi vek don em ni a soi vek po za thla khopaniang chu tiang khop chuan in pa nen hen kan om dun fo mai chu wang chuan anu pui ini na hi bansan mai ro ani na than lo che ni pon nang hian than mai la in pa hi nang ma ta ni lovin ke ma ta ni ve to tlat ti chuan in hne na athutiam siam zong te khang ha kabula po ati ve thin tho bok chuan chung zong aya poimo be chu hei hi ni in pa hi afa ka pai to ni tuna hin nau ka pai me ka ni atita chu ta tang po chuan tu zok nge apmangai tak chu chiang ni rom ni nang chuan afa I pai lawa ke man afa ka pai zoka ati hetira hian Mr. Zu po chu roma chuan vakal kual velin weirani sul no zo be en vela kalendara ni athai chian ngau te po chu awa mu fu ta he nge zian yang din a ring hlel deuh ta heti lai hian weirani po chu a message don chuan thonga amit tu on luang zoi maya ti chuan le Mr. Zu chu calendar teng chuan room lama chuan kon lu le a weirani chu mit tu ro khuchia awa mu chuan ngai thalo deuh I thamo ngatingia tin avakal naya mase weirani chuan engma thleng lo omang tak chuan alo dong songa nge nei engma dik lo om hlem ati mase Mr. Zu chuan irum ma ka vokala enga tinge ibung ko so avatlem ve khoya nge da bo ve ka anti chuan a ka bung ko du ho chu kala da ve ka lom ka du lo ho ka thian fa ya enge boina omem ni antia ase khangai bung ko thang khatte ka chu idu le thrin sia nang ma nge na du tak le te khan hilom sia enga tinge ti gal le ve ka atia
nia ise di kalom tun ma chung ka du thina ma se tun na chuan ka ro ka thak to thil dang thak ka du ve to ni chu apoi via vem ni antia hetia soipa hian ni zan lama thil thling te kha ngai tu chuak pa we ni chuta Mr. Zu chuan ke ma zo khen thil ti diklo ka nei nin ka khwetlat kan ha ka boi theila tu ka ngai sak to lo che wang hian nuam lo ti mani o ka thi chu lo wa kan ma lo ka kan in nei na champha kan lom don kha ente he nang pon calendar a chumi hun chu ha ke ni thai sing hong hong hian ke pon he hun ni ka lo ngak hle lu tu ka sin tin calendar a thil thai chiat ngau ngau kha anin nei anniversary lo thleng tur a lo hmon ani in angai nget lo ni chuta weran po chuan ne isei di khop mai atita chuta Mr. Zu chuan lungai me so he mi ni a hian he khovela mai chelin bera hian siam che ka du ni thum no moi tak mai ke ma design sak nge mai che I han hanga mi zong chuan nang ma kha an en thup senga an od don che nia ti chuan mi zong friat line kha kanin ton ni tonga voin thlenga ka hmangai ong chhun chu nang ma hi ini zia ka puang chuak bokanga chutia selai chuan weran chuan ani mo avan khoi puidon ve ati ma se message sa kan thleng le tlat mai chu message chu liumu cheng hne na tonga message khani ka soi tong khan I pasalina hmangai tak chu nang ma ni lovin ke ma hi kania chu mi fin fiana chu ka du hun I pasal ha ka ko chuak thei enga nga hun lak lo le poi mo poni se a kon ti le mo maya chu ti lai tak chuan a soyang tak takin Mr. Mo phone chu alo re ta Mr. Mo la chuan dap teu chunga an la o milo kha thiam lok hei phone call alo kal le a office lamang tangin nei mai thei pon lama ka va chang nge o atia ole ati chuan man mo tak chuan pon lama chuan chuak nga la ti chuan in kong khak pon lama chuan va changa we kan chuan lo en deuh wangwanga chutia a chan zo ton ho chuan kon le le a eng lo nia khami kanin nei anniversary kan lom na tu ka khan program nung changa buai om dewa a hmuna va kala va ching fel tu kan min tia ka va kal lo kan o ka gai lawang ati a tha tu ka va kal nge o an ti le chuan o a tha lom atia ti chuan man mo tak chuan pon lama chuan a chuak le ta eng pon ni se chu thil a thlen hu chuan we kan ni chuan a thil tum chu a tum chiang het le zual ni thai chet tur pakhatom chuan thai chelia tuna chuan ni tlem te chau a om ta ti chuan le hun chu liam zela ni man tu po chu thai che zela a to pa chuan December ni som pani a hun tu chu a kon thleng don ta an lo phone a o we ron voin tlai da nga kan lo lam don che ni o an lo tia o le ka lo in siam pe don nia an ti chuan Miss Weran he kan thil ti ni tur hi in pa ne na in nei na cham pa pha khani sia in pa la chung khopuya mi poi mo tak tak mai som kola som na ka ta sem na se em maya he tiang thil ti hi I chiang chiamo ti du chiang mo tin azo ton le a lungai su thutlu na ka siam vek tolom apoi mo jok chu nang ni lam pangkhalo impu se thaula he experiment kanuina hunrai taka tong lo boi pui to hi ati lo tin tu le a experiment po kalsang pui tu ni hi ka du ni chu kan contract sign ang khan engkim kal o se ati te rang mai kan khrie he kan thil ti tu hi inu za ka kan ti chu thei nia alo hlo tling ani pon a ming that na zong chu inu khan ate lo ve kan ti kan ti ama che eng ma lungai tu om lo nia an lo tia ole kalome tin phone chu da we kan chuin ngai tu awanga a thil ti tum chu ati ngai chungai ni chumi zo chuan message pakhat dong le a liumu cheng hnen atang ni I khelo mai thaya tun nen hi khatkal ta chung chu in pa he kanin lama om tam khop mai zana mu theilo wa khwa ka takai om lai te khan in pa chuan he lama ke ma min ko aveng veng asin tin message sakon thon le ni ka thu soi te I oi lo ni mai thaya ma se fin fian nen thlap na kina ka kan chi don ani ati po chumin nu deuh lokha chuan phone call a kan kal le a an pa chuna kan phone ani he du tak ka kan le don tua enge I chak zong te nem thil ka kan le don chem diang alo tia a engma le khan pa ngai lo ve ma sin nak tu khi kanin nei chompha kan lom hun tu kan sia chu wang chon zan re chui kil du ni la hunin nei thei chuan tin a changa o ole a thalom I du te chuan ka lo boi pui don nia tin an pa chuna changa we kan chuan ole I du piang khai lo order me don ni o tin
phone chu an da ta ani nakin dewa chuan video call ho uncle tlat mai liumi cheng hena tong ne ni video call chu han la liumi cheng chuan ka message kha imulo ni garing dewa ilo reply silowa anti chuan enge ne ya bone nem ni anti ya liumi cheng chu han om hla dewa atu ka anin nei champha lom na tu ka ta na thom no design sakha liumi cheng hena lo hatlat mai chu chu in ti velta en te che ka thom no ha khi eng thom no nge ni ti i khiat ka be se hei hi nak tu anu vel so ye i hak tu ka ta na an design kha ni te kha ka sei to ha in pa hi tu ta zo nge ti chu ti khan a chiang vi min ka ring ati ta chu chu mu chuan we ran chon mak ati khop maya soi mai te po hello liu mu chen chuan we ran ni thom no hak tu chu hain ava video call vel mek khania in pai na sedan chuan he thom no asiama hian lunglu nuai tam tak man hu chu a phum kwal vel veka chu chu ama kut nge in a design in ada vek nen a soibok chutia soidai chuan tun ma thil thleng in nei thom no moi em mai anin nei ma deu mi anin nei ni ta na ha ka ta na adu ve em mai ai en la ya an pain ka le sakdon chenia ati lai te nilove i company bulletin ve chowa sumle pai kan ran de wangai katan nilovin Hmalam hunatan le kan Hmalam hunatan chu chu thil thiam te che tia a khit lai te ma sen pa hian lungai ma te che kan tho zong zong hi itan ve kalom chu wang chuan in nei thom no moi tak mai lunglu nuai tam tak mai hu in phum na kala siam sakdon che lom tia a soi lai te kha angai tu chuak wai ni chu tia ngai tu lai chuan liu mu chang chuan ti khan tu zok nge mangai tak tak chu i chiang mai em antia chu ta le we kan chuan ning ve ta deu liu mu chang chiang te vin ka khirang che ke ai hian nang hi a mangai zok tak tak chen in chuan enga tinge chu chu i ron phu franga nang ma mangai zok thu che hinga tinge ka hne na hin i ron lan tir zia a mangai tak tak zok chen in chuan chu lan tir ngai lovin alang hal mai om sia tin phone chu a met top tam mak mai nakin deu chuan dutak kalo le ta e tin present nga motak ken chuan Mr. Zu po chu lo le ta we ga ne ga chu a melan dana chang chuan alung oi do ni ti alang thei ti chuan a kan kal na ya we an thil poi mol tok tak mai om tat mai ati nge ni ta an ti chuan kha thom no ita na ka siam kha boina om ka ti ti ngo kha ka va ching fel do na ma se chin fel thei ni tat lo mai kanin nei champha tu la chu athleng mai don to box sia chu wang chuan I ha thei don lo ni na nang tlat chu wang chuan hei kalo le ta ngot mai ni khovel huwa pa po chang kang le tha mitam takinan o em tho ni ya chu wang chuan hi ilung oi pui mai ngai ni a kon ti ta we ga ne chuan thil thlen dan chu kha thiam vek a poi thei nem thom no mai mai nia en tu chi ka tan vak ma ka ti chong le nem in thiam lo du su a ti ma ya oh ilung ai chuna that chu ati we kan chu na ko chuan enang thuam no polo ni ta te kan se ka hodon chuang lo boka poilo ve ti na ngai tua chu ta rang takin Mr. Zu chu bakal na ya we kan na present pe ka tum ni om ta kha va hon tuma ma se lo len cha kan het deu tat eng lo nia I present min pe ve tum hi enge ka kha chak to khop mai antia zen la hin company kan omdun la hin hongdun meila antilea we kan chuan nilove heng de chu nangma chuina I hon tu ka ta na ka bu sei lom ani mo enga tingi chu ni na chan anti chuan o nangma ta na ka siam ania nangma ta na ka siam ania ngin nangma chuin hong la ka du ni atia ma serel go chuan nang hi chatuan na tan ka kalsan wang to don che ni ti na ngai tua apa sala hian nangma khoi ve hek lo lom tak chuan ang kwa vela ti chuan in tiamang chuan an pani chuan zan ria chuan kil dun ta ei tu chu we kan chuan kan la zela I thil lo ken hok chu ka ei du zong takan I hlom hi mole antia nia ka khrialom I to nang miang tin we kan chuan a soya anina taka chuan he zan ria kil nei hi we kan tan chuan a top kharna in thla na te po ani zok mang chu ma se Mr. Zu hi chuan nak tuk mai hi ani don towa ka hak lel to khop mai company zan re kan kil tun lo na po gai ta hle mai ati
จุดที่ได้ชวนฟอนชวนเมสเซจส่งแข่งเลยอะจู่ๆเลี้ยวมือแจ้งเมสเซจทุกขานี่ตัวนักข่าวนิ่มปัญหาจนเรียนเกี่ยวดูนั่นนี่ตีกับเฮียมาเสกดูพอชวนอินป้าข้าจนเรียนเกี่ยวพวกเขาก็ติบวยไทยเนี่ยตีเมสเซจส่งท่อนเลยอะตรงนี้เนี่ยตัวเมสเซจเนี่ยตีมิสเตอร์จู่ชวนเราสวยวัดตามาเสกเวลานี้เขาหน้าช่างแหลมเราเอาลูกตุกตัวมันนี่เราอาจจะสัตว์เลี้ยงไปหมดอันนี้จู่ที่ว่าตอนนี้ละ Happy Anniversary ตีนอันเว้นจู่หันอินตัวสันตุมาจู่ที่ไล่ตักจวนอาฟอนจู่โลกเลยแต่ว่าไม่มาเซฟอนจู่ลาลาวินอดาคุมวัตตาแต่ทอดดำปังปกออฟฟิศต้องมาตรงนี้ตีนันนี่เดี๋ยวเหี้ยวหมดมาเซให้กันคอลนอนตัดลุดไม่จู่นั้นเบ่งเขาเวลาอันเที่ยวตีได้จนไอตัวเละตัดเราจู่ที่กันฟอนตักลุดเสียจวนไว้กันในจวนหันละพอดละอาป่วยหมอเบี้ยวแต่ปนในไม่เทสินตัวหนังหุ่นเราฟอนตัวจู่อาทิยาจู่ตาหันละตาดูตักดมตัวหนักก็มันเนี่ยคงไอตะเกียบมินก่อนกัลปุยเทงยมมินโลไม่เป็นเทงยมอาทิยาเมื่อก่อนมินโลเขาเทียมแล้วจนจู่ก็มันโลตัดไม่ที่น่าช่างแบบบอกามาเสเลี้ยงมือจังจวนดอกโตแต่จวนน่าก็ไปที่นั่นสวยจู่วางในดมตัวหนักก็นังโปโลกัลเวลาก็ดูนี่อาทิตาอีเราก็โลนี่เวชวนกันเอาไปไล่ปุยก็ติดแล้วไม่ยังที่นั่นเฝ้าเวลาสุดที่อาศัยใช้วิวตากาจวนมิสเตอร์จูปจูไอ้ซุ่มโจตลอดโอเลทีมฟอนสุดาก็เลี้ยงหันไม่จนตุมาเไว้กันเอ็งเราวันนี้คอมพานีเรามาป่วยนะเลี้ยงตักไม่แข็งก็ว่ากันว่าทางไอ้ตัวนั้นนี่จูอันที่จวนไว้กันนี่จวนกันที่ไอ้ตัวให้จูพอดีละจูก็ล้วนเนี่ยอันที่เวเดอร์มากามาเสมิสเตอร์จูยันอะไรโดนจงเราว่าก็ว่าก็สวยงามไม่ลงมากละก็เราเล่นแล้วหุ่นดูเล็กกันไม่โดนน้ำยังเงี้ยไม่เราสั้นละเก็บพวกเราเล่นแล้วหุ่นก็ไม่โดนเนี่ยอาทิยามาเสไว้กันในจวนอีกแล้วนี่จวนกันโดนเทโตโดนไงเราจู่ฝังจวนพอดก็เงี้ยเนี่ยอีกลุยนี่จวนก็ติดลุยโดนจงเราเจ้ามาเสดูทันหน้านี่พอดแล้วก็โดนนี่อาทิเวทตัดมา呀จุดที่ไอ้ไงตัวบัวได้จนเมสเซจส่งแข่งเลยเมสเซจสาระจนลืมงูเชิงชวนดาก้าจนเวชช่วงเราแข่งอังเจอันนี้เราจนนินเซนก็มาก็รู้ตั้งน่าคุยกับติดลักไม่ยังไงเนี่ยน่าก็ติดลักในช่วงก็เคยเสียงน่าตามพออปุยเทนียดีนไอ้คนเสียไทยเช่นไม่พกเสียจุดที่จะชวนมิสเตอร์จูปชวนอปุยหมดแล้วตุก้าไม่รู้เขาเทียมไม่เตะดีนอาจารย์เลยหุ่นปงหักเราชวนทูฟุตอากัลตัดได้ไหมเวกันในชวนไรส่วนเจอีโลหัวหุ่นมากตัวนมันเนี่ยตีนอาศัยมาจะจูบจูอังไออีเวนต์เทวักเราก็เรียกลมก็เราหัวเลยว่าโดนเนี่ยตีนมันหมดตักจวนอาการตัดเท่านี้เวกันในจวนก็ตัวช่วงเจ็บตัวทักเลยไหมมาเสด็จก็เลยจะง่ายเสียก็ตัวช่วงเจ็บตัวตีนมาเลยมาจูไอ้ฟุ้ยมาละนี่ก็เลยดิฉันบอกนี่ส่งปัญหาจูเราเลี้ยงตาตัวขวาเราวักจวนเวกันจูอันเราฟอนะนังมาล้มตัวกันให้กันโลกเมกตัวนี้อันเราตีโอเล่ก็เราอินไปตัวอันติจวนอัดเชียนดูจวนเวกันตัวปลาจวนที่โดนตักตามกันปัญหาเช่นกันเห็นมึงไงโดนตัวเราตีน่าเอ็มนี่ก็วันไงโดนตักเสียอันติจวนเวกันจวนเจียก็ทุกนั่งอินเจียปุยวางเห็นลมทูก็สวยดัวก็ตันมีทัดตักกันนี่ตีนอ่านกว่าลุงไงเราละมันไงเราจะชุ่มก่อมโบลูกโดนตีเจ้าเนี่ยก็ที่โดนตีน่านี่เมียเราเนี่ยกุมสมก็ชุ่มจุกกับมือหิลโดนะแต่จวนกุมสมกันหัวก็ก่อนหาช่วงเลยโดนะจู่ๆกันเอ็กซ์เพร์เมนต์ที่ถูกจุเนี่ยมีที่กันนี่โดนตีน่านี่ช่วงเราเนี่ย Hello มีออนไลน์ช็อปที่จวนอินตันทุลมเมนรอนจบสวาเกะญี่ปุ่นแบรนด์ไงซันนะฉันนะจากใช้ไหมออริจินัลอันรอนจบสวากะที่ให้ฮีนาวปังกุมรุกจังอ่ะบุยเลี้ยงฉันกินโตเที่ยงไอไทยตัวรัสยามอันนี้รำจังกางจกเตนะอันรอนสยามสวอันนี้บอกว่าเบลเจียนงามรีวิวอันไหนใช้ไหมบอกกันนี่ช่างลายเตตันอัชเลจวลทินบ็อกซ์ขัดยานมุมจันนิสมสรีเอามาทัดทุ่มไอ้นี่ทัดทุ่มไอ้คอร์สขัดเตนะอันนี้รีวิวตั้มตักอันนี้ช่างไทยเรานี่เบยดองโตตักเตปุยนะอันเราซันปุยเละฉันปุยอันนี้รูเละท่าอติจักะกัลเซียมใช้อันนี้เตลงาลบอกอันนี้มาเสียเจียจวนมาเสียให้อินทิวติดตัวให้อัลโหลดลิงไงตัวนั้นติฮีกันเชียงบ็อกซ์วีดว่าโหลดลิงโหลดท่าเสียอินทิงไงเนี่ยหันติได้จวนโฟนคอลโลกัลตาจู่ๆภาษาเนี่ยนะจังนี่
an lak chuan a pasal chuan hei kan import sei ton hun to ni o athia ole try kalo import sei don nia kan muvat don nia tin thadeu chuan a changa ti chuan a phone chu an ena ama limu chengina message on thon song song te kha a khe chuaka a chiar pa boka engpon ni se limu chengi chu a reply ve don ta iduang tak chuan ka kalbo to don he tin message a thon ani ti chuan a phone chu do kana chuna da a ro chuan zu chuan ka phone hi on enanga kanin biak na zong zong te hi a mu ve kanga chuti hun chuan nang hi alam mangai zel don chem kan khriang chu tina ngai tuwa ti chuan a thenu je je hena chuan ti gole kein pe to e atita pon lama chuan ama kon khoi tu to mo to chu a kon om tuwa je je chuna va tha a pe de wa chuan a pasal po kha a mo to ka chuang ina om chutia mo to ka we ka ni lu don chuan tun ma an pa ne na anin ton tron tir la ya pang pa ka pek lai te tin thu tam ta ka tiam thin lai le mangai thu a khil thin lai te kha a kha chuak non le wei wei ma ya tin anin ne ya lim ta kan om lai te khang zong zong kha a khil wa chuna kan lang wei wei mai ni ti chuan ka kong khang chun kha ga we ka ni ta po chu uncle liam ta chutia uncle liam chia le Mr. Zua kon phei lampang chu anin sul pela ma se anin tong lo che che ni chulai huna to ka uncle che ti chu Mr. Zu po chu kon let ve da chia bokani wegan in pe to em tin in chunga chun han lu ta wegan ka kon phedon che nia in pe to em anin siam wat wat la han ti ya ma se in chunga tun tu man lo ho lo angai chu thalo do wa khoi om wegan ka kon kal to nia ka kon phedon che nia a han ti threina tu ma chang tu num to lo we ga ne po chu thil ti tu chuan ma to ga chuan chuang ta wanga chuta Mr. Zu chuan phone chu phorin ko la han tu ma se a phone ri chu pi lo ka alo ni tlat we ga ne phone chu to kana chuan lo om tlat ani heti la hian kum sum nga chung mu hil tu chuan we ga ne po chu thom no te hain an experiment ti tu chu an lo ti vel mek tron to ni do kana a phone le present a pek tur om ko pa mu chuan Mr. Zu chu ngai thalo ta hle mai ti chuan le present chu inge mo ni che le ti khret tumin ala kang ta we ga ne po chu amu thil na tur bo ma chu nom to wa a ri ko nat na zong zong a pasal na rin om lo san chung zong te khang te khang ai to le tin khang zong zong kha theng hel kum khuwa to tu wa kum som nga chung mu hil tu chuan ain bo se ta ni heti lai hian Mr. Zu po chuan present chu lo hong ve mek boka chu present a chu nge omang le ti in meng phok tak chuan a han en vela ma se ala khachi alo heti lai hen we ga ni po chu engkim ani turang ani chho mek to ni ma se Mr. Zu chuan present chu a hon tak tak ma chuan a phone alo ria a phone chu en le ta zo ka oh hello engeni ta an ti chuan Mr. Zu inu pui kha a chuan no motor accident a thi na sokop mai rang takin damdoi lama local vat che a ron ti ta chu thu khia chuan man mo lo tok tak mai chuan damdoi lam pang pan chuan atlan phei de ngal ta dor dor mai a heti lai hian chanchin thak lama chuan voin hi Mr. Zu te nupa in nei anniversary nia ma se mi som tam tak chu kalin a hmuna an vakal ho chamani anni pani hi an bowa khoi angen om ti po khriat thei ala ni lo tin an lo puang dam dam maya chu limu ching khan lo en me gani limu ching om na lama chuan Mr. Zu chuang takin a kon tlan lu ta I thaim a kon ti lu nga la ma se limu ching zo ka han mu chuan nang ma mo nia nang ma ending he tai ni lo om thei doctor khan ni pui thina sei sia atia a englo nia motor accident a chung kom nge ya ti chuan doctor khan chung te phone turin min tia ma se I phone number ka peta ka pasal ni tu ngai chen yang a han ti chuan Mr. Zu chuang takin let le ngala han tuma nilo loading lok te ti na kan tho chuaka a on kuwa doctor te sidan chuan kanau te a cheman trepa a thiman trepa sin phir ka pai ti khriam doctor te chuan he phir ka pai hi ken ko luk le nga ya ken ko luk lo chuan ka chiat ma yang tin an sui sin ifa pai ka do ni tia ka soi thin lai te kha ila khelo hem ni atia a se Mr. Zu chuan a kuana ku chu ala sona apom ka nga khuma chuna mutira tikhan
lohah dam phote ati khoi kali tuma a han ti chuan kan pui wegan abo lat mai ka zon ngai ati ta hehe wegan ni chu ka kalsan don chu tiamin ron thon kha ati tak tak ani mo ti na ngai tu ta enting e chu tianga abo rengo thenga khoya mo akal ni lo mo in fresh sol ni lo mo a han ti hrama chuta je chu a ron lu ta helaya nang chu enge I lo ti a tin ava powa chuta mis to chu chuan je I thlen nu kha abo nia khoya nge om khriam ati ngal wata a re ro te chuan death certificate kha ala hong lo ni mo ala mulo ni mo khret lo dana hian tin ngai tu chuta limu chang la chuan kapi tu ngai nia alo ti ve ngal boka je chuan tu nge kan I khadu mo chuan mis to chu inu pui chu bo de ya chuti chung chuan helaya damdoina me chedang mudurin iron lakal theya inge mom zia le a han ti chuan limu chang chuan tu ngai moi ni le enting e in khret da nia alo ti ngal wata ma se mis to chuan a yang poni se khoyang e wegan chu om I khia chuan min khilla ti chuan kawazong wat don nia athia je chuan makati ni inu pui chu dong pangai do tak zatani hi helai muna ida om le theya ngai tu tak tak chuni rang chuanin zongin I phili boi om hle sia tina ngai tu neu neu ne chutia ngoi ran ta ka chuan mis to chu chuan khunge om se ko ti chu om na chu khrem tina kan zot non le deu seka a kabula sedan chuanin kajin bolok dona thi ka khatbel chu ka cha manga tia inti halam turin han ti chuan kajin bo dona tia oi om lo lu tu intik lai nga chu soya enge jin bo chan chu han ti chuan e ka khabi khau lo mai ke ma zo khen zo na kan zo teng che wegan he jin bo du tu khopin nang hian itilim lo ni zo lo mo achu ngai thil ngai ti zo kha tin zo ta khau mai chuta chandan jut le mina boi deu a eng lo ni mai thei ni zan lam khanin zan ria kan kil dun lo lain ka kalbu san de ya kami tum khan alung oi vak lo ning ka khia kami wangte po kha ani tang a an ti chuan ani chu a chu tiang ani te chu na kon le le nga ti chuan thade win in ka chu ilo chim fel mai don halom tin o sam te chuan an soya chuan min lo kha thiamla rom dang ka check ko le nga ya klo wa chok phada nge tin je chu lai hmana tang chuan a chuak ta death certificate mo kun na chuan ang takin nge a thon don se ti ka kha chak le mai I chunga thil thang tu zong hi phu tok chi ni hi tin angai tu pa ne ne chutia chuatak nu chuan limu chang chuan oin chu kabula yom theingem atia tunan no sina soi khai khoi velo bem ni wega ni chuan min jin bo sana eng wanga min jin bo san nge ni chu kala khachi arawa ma se company ka khai khelo se ka do ni chu wang chong company hian kan film khode wangai ni atia min kha thiam la boin chu ko ompui thei tat lo se company kan om dun chuna thalo zo ka nge ti in pon lama chuna chu asan ta dai maya limu chang chuan lokin lu chok te su atia ma se chu asan tho wega ni mai chu eng trik nge mo hai tum le I chak lo vi wang tin a thina rim khop mai eng thil nge ka ti thei chu khadon alom tin a phone chu ang takin han la hello report ka nei thil soi du ka nei atita Mr. Zu po chu in lama chu na valet le ya enga ti nge mo jin don ni chun eng ma soi do le alung oi lo hle ni nge yang le tin do kana present om na lam pang chuan amit ala le ta dewa ti chuan le man modo tak chuan present om na lam pang chu vakal phe tu ma se ain chui dewa le khabu da nam bo ma mi le khabu pakhat chu ati tapal lo maya chu le khabu chu enge ni le ti na han chara chu le kha chu adai ri ni tun ma anu chanchina sia na bu khani ya kanu chu ro ha e ma wangin aba na zai thi le ya da ka som chung chu kam boi puya dam doi na kan se boi khop mai ti te kanu chuan ka pa ngai thu te soya kanu hi scientist hoi pui tak mai ni thina a hun zong hi athil mu chua athil zolai tan hun ape ni adu ber chu mi dang te tram pui de mi te nan na ti dama an hang san chok sang khai hi ni thina ma se ka pa ne na anin ton nu hian chu athil du le athil zo chen te chu angai to na pelo tial tiala ka pa la ma chu na ro peta zo ka ti chuan ke ka lo pianga tin anuina ama nei tonga anhalam pangpong ai tu to lowa achung kwa ro pek zia te chung ko lim taka an om ho lai chanchin azia te chu chiaga zela ma se chu tia kan lim hun lai chu rei lova ka pa chuan mai chedanga tonga kanu laka chuan a kan om lo san ta
chu mai ni rawin kanu nen chuan in thena du ta in thena le kha ten siam ta chu mini tong chuan kan chung ko chu hlim lo em maya kanu le pa chun hau boi kan maya ka pa chuan lo thei rawin kanu chu a chua san ta nge ni kanu chu ri na em maya ka pa kam hmai em awangin kum tam tak liam nu ke ka lo pui tlin nu po khan a thin lung na hi dam thei lo ni chu mini wang chuan kanu hian mi pa tu ma ring lo thu kan min tia mangai na lama tal boi lo thu kan min ti thrin chu mini wang chuan mi pa la ka ngai to na hi ka hong ngai lawa ka thin lung ka hong ngai lo ni chu tia kom lai chuan mi pakhat ka tong ta hlau maya chu chuan ka thin lung a nei ta ni tia a chan chen zia na chu thiaga ni chuan a thiak chun zum zela Mr. Zu chun ne khabu chu thiak zela ni mi pa min lo zau boi tu te hi chu an tam ve thrin khop mai ma se chung zong zong chu enga tan pak ma ka tingai lova ni tam tak chun ron kala thil chu khang mang nan in tiama ma sen kalbo ve le mai zera ma se tun tu ma kami paton hi chu adang lam bi ka ni ani hi chu min kalsan ve mai lova ka ron na ho te po hi thoi dam lo hian apal liam mai ngai lo ani hian min ngai ven tak taka min ngai sak tak nia ka khre ta wangin ka thin lung zong po ka peta kha ani rai nga tum khat phei chu ka resident to wangin adam lova ni kho khoi lovin hun enga mati chena oma chuta agon ha chuak le a soi ma sak ber chu khoya nge we kan hi om tin min ron zong hala min han hu chu a hlim em maya amit tu ta zoi maya khatiang ang khopa min ngai poi mole min ngai sak mi pa kha kala tong ngai lo ni ma se kanun hena khan ngai dam ka dil lu ni kanu khan mangai na hian rin na ngat ngai lo tu kan min tia ma se ani ka tona tang hian kanu tu soi kha ka ngai poi mo ta lova mangai na chuan ka rin na zong chu ka ngat ta ni khatiang taka ke ma min ma mo tu ni ti ka rin tak nu khan in nei tu rin thut luk na ka siam ta boka kanui na min zil thin na te po chu ka ngai poi mo ta lem lova atan chuan ei tur te siamin kanun zong he tan ka hlan ani ber mai ka en kola ka ngai sak em maya ama hi moi lo ka hlawa ka thei to pa atana nun hi ka du ni tin chung thu te a chiak lai chuan Mr. Zu chu a hlim ang rang phiana a chiak tui phian mai te chuan a chiak chun zum zera mangai na hen ka rin na zong ka ngata ka Hmalam hun zel hi ama ka mangai na hen ka ngat ani top mai ani nen chuan fa te ne ya tu te nen dam chunga hun man tu na kan thla te zel nen chung ko limom tak mai din chho chu ka suang tu na aum ta thrin ani kan ha thok ho zan lai to wa kan hanin tong te hi ni le nga kan ha na zong hi dam song li hian ka khia kan hanin ko hian ni le nga kan hun to na kan lung oi do na zong te ti damin a hal thrin ni hian ka kha thrin te chuan a phek le lam chu keu le a nak tu khi ka pasal ba de nia heta hem present thatak mai han pe ka Chawngkhum thlum takte han sak chu ve ka duwa ma se ka ngam ka khado zan khuwa in kai ngai tuwa ka ti don lovem tin kai ngai tuwa ye engam pon alaka chung ka hmangai na chulan tirin Chawngkhum thiam tak pon han soi chuak mai la ka du ber le ka go ber he ka soi chu thiam po ka ring lo ka dam chu zong pia lama thin hu pia lam ka ma po abula oma company in than to lo tu ka in kop tlat thi ka du dan ber chu ni chu khuyat tir dan he om se ka ti thrin ani tin a chira chung thua chiar chuan Mr. Zu hi a in sum thei lo a hnuk a ron ula a mit tu chuan ruang zoi mai chu a thu chiar chuan a hne hle ani chu tia a thin lung tuiral taka om lai chuan phone call adonga a bial nu hne na ton ni a han la do tak min kan hai ven don lovem ni a tingi vai to ve alo tia lumu chang ka soi tong khan ke ni pani hi im hu to lo da trying ka khia kanin ka ga hian mangai na tak aum lo ni ti hi kan khia dun ve kha tin phone chu met top ta mak maya
thì chuan chú thu chiang zo chia chú ale khabun entry na thin lunga khoi lu tuka agal ko zong chu soi dang lam ani ber mai ti chuan room lama chu na vakala calendar a anin nei champha ni tur chin chen ani om tak thai chen ngau chu avena ole engang takin nge hausan nei to ka khalawa ma se ka chin ferangai ni tina ngai to ta nakina chuan ina chuan mi tu temo akon hroi du ta kanun he ka siam thato don ani ti in anu puita na present tam tak an ron da lu sap maya tina bula hun mang tlem lu tok ta chu ain chira abula hun mang tam to turin ain bua se tran ta ni thing pui in na no te hano na te ama ne na an induna thilan ti dun zel theina turin engkim chu asiam rem vek to ni heti lai yan dam doin lama chuan liu mu chang chu athina rem ve khop mai chu pa mai chu ending heti hen olson te min thok thak thei ani thei lo tin alung oi lo khop mai a chu ta le angai tua wanga ti dang ka khia tin a phone la ta iti to chu ti ra poi ka ti ro ke pon ka ti tu ka ti veang i fa ka pa ya hi mi zong hai na ka soi nga ing tiang takin nge ma chon don kan khiang chu avati ve ta mak mai chuta le in lama be thung chuan Mr. Zu chuan anu puina anniversary ta na athil pek bula thing thung chuan weran khoya nge moi omle lohah vat la he thil pek po hi company nge hon ka do ni kalong hak senga ti chuan company nge in kan hong don nia alo ti ve poka ti chuan le calendar om na chuna vakal le a ni som pani anniversary azowa atok ni som pathum po chu alo zo le ta ti chuan ni som pathum po chu athai cheve ta ngau maya ti chuan le awl som zo men suila hun aliam zera wewa ni chu lo kho thei do ni som palina po chu thai chiat angai de ta tun ma an hun man dun thin zon tlai to taka na thok alo hoa an hanin ko alai te lim taka anom dun lai te chu ngai to thin ma se ni som panga lo nia lo ho thei chuang lo ni som pa ko ni po chuan alo lo ho thei chuang lo Mr. Zuina ti thei to su ma ni te a hun mana an hun kal to chui kira an hlim lai ni te suang to le ta chu ba chu ti thei dang nei hek lo le ti chuan atu ni som paret po chu alo liam ve ta chu tiang chuan alo ho hun chu hak zerin abo tanga kar khat chung aliam tarang mai abo cham ti mayang chu an thleng ta chu ta le angai chu a tha thei ta lawa a thian nu jia kha ava phone tarangot mai jia i thian nu we ran chu intikang e mon hodon le airport lama Khawlbawm mok don em niang alo ho hun tur te sui thei em avati ta roi maya ma se jia chuan we ran ni chung chang i lo lang ai fen ani mo i vati lo mom ve ma se he kho pui mi te chuan inu pui chung chang hi tu ma na ngai to hlei nem TV khlo en la fanu le fa pa dom tak mai ne ya kalom pui the mai che atia phone chu da ta de mai chu thu khria chuan Mr. Zu chu Chawngkhum maya enge di ta tin TV chu wang takin awa on ta chanchin thaka chuan lemchang thiam liu mu cheng chuan nau pa ya anau pa hi van nei thla takin phir an nge ya anau pa na pa hi ama sedan chuan Mr. Zu ni in hualu company a president ni lai ani tin an lo puang dap mai chu thu chu khria chuan Mr. Zu chu Chawngkhum mai rang man khen chuan TV chu off hal vat maya a phone chu phong hala man mo tak chuan ava call ta roi mai ni i thil ti hi hiam rang takin he thili ti do phal ko ka phal na lo vin an wang he ting hemin ti mol pho ava ting hal deuh ton mai chu ti rai chuan pon lama chuan tuai mo chuan kongka chuan kan khika weran ni tu anga ya lim tak chuan ka kon kal ha le tin avat lan ha la chuta kongka wa hong che chu anu puya zong alo ni lawa
liu mu chang zo khalo nia nang ma mu tin an hoi vela me dang an lo ti khein chunga chon rang taken kai lo ngala enghi kon ti dona ati min kha thiam ko thin ram su mun da kal na ka nei lo nia pon la ma sam pa pa ga ji ho wan tam lu tuk thla min la saka ka chan chin thak lama chua tum an tamania atia chuan ron khol che ka tuma ma se ila thei bok si dawa kalau thong ania khong ai takin helai tang himin kal tiok suang che min zui tun tam lu tuk ati mi china a khol kha abial nu niravin midang zo ka ni ka ha kan lo sui chual dawa kan lo kha thiam donia Mr. Zu chuan thin rim takin I thil ti zong ka khave ka nia antia eng ka thil ti mo kha ka chan chin kha en tiang nge lo li kau thei ka khami lo ni o ka ti ni ro nia tin han pha ve boka nang mai ni ro tak zeta mo anti chuan en ti ke ma ni nga khati ang te kha chu mol phona nia ka hmalam hun zel tam po ming chiat len lo theina nia en ti nge ka ti dui rin zo ka anti vera Mr. Zu chuan han chan mai dan khelawa nie thodi ka soi nge a sei lo ti po khuat thei mai ran in sirawa chu ta le mu chung chuan anal tuk tina pum chu a han dom le ta vera mati nge han ti chuan ka pum a gon na le to nau ka nei don ani nge yang tu bo ma ke don niang an ti ya khong ai takin khuma min mut tir thengem hadam ka momo nia an ti ta ka chuan Mr. Zu po chuan a han kai suna khumlama chun ha chol turin a khoi pheya khuma chuan an mutira chuta Mr. Zu chuan thodi ka khadang che voin hian kan pui we kan chu alo ho to do na chu wangin ani lo thlen ma nge in he ina tong hian nang hi chuak la ka du ni I khia thiam bo be se ti khan lo ha dam phut la tui in tu kalo wala kan se tin chudai hmana tang chuan akal santa mo chung chuan en tinga ka ti ngo ti na ngai tua do kana anu pathalak ta chu muin mai maya tin han khupa chuta le idea tha ka nei don ani mai thei anui do ta vak me a phone chu ala a hanin selfie ya tuai ma tak chu a thon le don ani nge yang hetira hi Mr. Zu po chu atui in tu pui chuan sitting room lama chuan lokala ma se pia dewa anu pui phone do kana chu a kon rei ta tral mai message adong thlat mai chu ave en chianga enge don kan ti chuan mu chen khan message ava thona hey ente I pasal nena in mudun thin na khuma khan ka mu ne o ioi lo chuan ka thalak po ka kon thona nge tin weran kha ava thon chu nin ma se werani phone chu a pasal chuan han ena chung message zong chu a muta tunge mo he tiang message te kon thon len ti chuan a thon tu chu mu chengin I zia te tin tun ma an lo in text to thin na zong ta chu a muta vek mai tun maya a thalak a in selfie na a han mu chia phei chu a thin chu thong zuk maya a mela tong chu na thin na kan ti khia thal the ni tun ma an lo dun thun na zong anu pui ne na ava khil zel thuna ni ti ta chu Mr. Zu chuna kha chiang ta khop mai we ga ni chuan dan zong kha a khebe ka ni ti chu hai rol ani ta lo ting he ni thei ka van lo a ta kem a ti ya message chu chiar bel zera tun ma atang to in we ga ni chuan a lo khe ko khiaw ani ti chu alang chiang pe em mai sia a chiar zera a kot te chu khur te lak maya ma se chiar zera naw pai thu te chu alo khil ve ka lo nia tin nang hi hmangai do che nang hi hmangai chang chuan a fai pa yang chu ke mana fa ka pa ya hmangai zok chu khret mai lom ti te an chiar phe chuan a tuang lei thei lo ni chung zong a chiar tak nu chuan engkim chu khachuk ta a khur de zoi maya a to pa chuan nang nu hi milak tlak lo beng lo nei hi iwan chak don lo taken tin a thina rim ta khop mai hetira hin rom lama chuan amanei zok ta chuan lo be ve me ka I chan chin chung chang hi Hmalam hunatan apoi thini o lem chang thiam ni sia hetiang ai hming chia chuan
tu man an roi du don to lo che ne ya an lo ti ya chung tu chu nge poi ka ti va kin ka ngam mon ne le tu na chung ka fa en kol tu pathatak ka mu to lom ka Hmalam hun ngai to vak ngai to le nem tu na chuan Mr. Zuwa company president chumi no pui chu ka ni to do na dom ka zon thren ber sum le pai ho sakna ka nei to ber te chuan ka tiang hming chiat na te ka chu enga tan ba ka ngai dong a han ti chuan manager chuan nang kha nei du kharang chemo ichianga mo iti suanange lo ti ve poka eng wangin nge mo min nei du lawang le afa ka pai lom afa tenu ka nei chung chu min tha tham don ho lo athi ma se chuang thu sei vel chu Mr. Zu chana lo kha ve ve ka a thina kan khop mai chu lo ba kan ngai zon lai tong toin min du em maya ka du hun na ka ko chuak theya an pui we kan ne chu an tan ma ti the nem ke ma zo khila min du chu tia a soi ve lai chuan Mr. Zu chu en sum zo ta lo avalu chira kong ka chu tlo hong deuh thuai mai a kon lu thin ren melan mo chuan a ngai thalawa unau pa nga ti nge I thin ren mem ni a lo tia do tak khong ai takin thin ren nei nem ni ken soi fian te ngai thavela enge ka thu sei lo khian ni chuan engai thla kang khani lo ni o yokin ang khani lo ni a tin a hanin soi fian hal deuh zung zunga ma se Mr. Zu chu engma sei lo chuan vakal hnain a mai chuan a beng ta thok mai chu ta le foka chuan a ka nang nu hi I chak lo vi bang in hoya lo chuk ha ro tin apple thata do mai a kan khuma hian voi khatma lo mu to su kan khumi te bol lo atia unau pa yu kha thiam lo ni kha du tak he ting hi I ti thei lawang tin a tong boi deuh nuai mai a chu lawa ifa ka pai hi ifa ka pai lom a han ti chuan Mr. Zu chuan dim lo deuh chuan a hmai a chuan a han beng le thok mai a liu mu cheng chiang te kan ka khilang che company in ka hin in zoom na a om lova tin company a hin in voton na ni amo he tiang hi kan siam lawang tin kan in ran siam ni rom ni enga tinga nang hian chu chui bo chia ta tin a phok ta khat mai enge ni soyom je chu ka va kha thiam lo ve ki po min hmangai thuen lom ni I hmangai ka ni ve tho kha tin a han soya hmangai na mo nie kan khoidang che ka fam kim bik lo ti chu ka khoya kan loi ngai zong ve thuen pon mai thei ma se eng wangin nge we kan kha kha tiang ai be let ka khriat lo la in ka tiang khan we kan hena in ki lo soya a thin lung ti na tha ama be let ha ka tum ni thei nem eng hatin ka tiang thil khelo ti ya tin a han chu chala tuna chuan we kan min kalsan chu ka khata heng zong zong hi nang hi ni lo khil vek wang nei hi hei wang nei hi mi lo kalsan ni tin a han soi boka ole ka khrie ka thiam lo ni khong ai takin min ngai dam go khong ai takin kha ka thil ti kha poi ka ti tak zet ka thiam lo ni tin thu pha chu han choi deuh zung zunga in thiam lo mo in thiam lo tak zet ni chuan kan thil ti so le kan siam thathu ani ipuma naute om kha kan chin felangai ni ti chuan he kan thil ti so le chin felina omang an ti ta chu ti a ti ve la chuan mu cheng chu a lau thong ta ni lo he chu ni lo ani thei lawang ti na ngai tua ma se Mr. Zu chuna vakal ngai zela ti chuan le nakina chuan damdoin ni om taka chuan an hruai ta anaute ho chuan an din hwal deuh thup boka mu changa chuan ni lo du ta khong ai takin he thili chu ti lo kham bo he thili chu kan ti tu kan ni lo tin angen siama khong ai takin min kal thiang la ka chungai thil ti tu he ti lo la ti chuan foi khatma inu pui chu ka ti boi le to ngai lo nga in en ka ka pok lo nol le to lawang heng thil zong zong ka ti na chan hi nang ka hmangai wang che nia ka mi ta lo del do ni tuna chuan heng ka thil ti poi je ka khatoe a han ting ya la tuna ka du bek chu ka puma nau te hi pa ya pai tlanga khin chua ti chuan ke mai na en kol ka du ni ka kon ti boi to mi lawang che a ti bok chuti an en chiam tak nu chuan Mr. Zu chuan mong changin ni e ke pon ka fa ta chu chung ko lim ta ka lo si lian se ka du lom ani na ta ka chun nang ma hian thin lung dik tak chu pulang chuan ka mo phuna ka henanga ka fa te pok chaw manga nang po ka chaw mong che ma se tu na chuan nang hian rel ko dik pulo ni ti hi ka kha chuak to ni thil ti zong zong te ka ngai tu hian he hi phu tok che ni thil ti sual man hi chu I mu ve ngai tu ani
atita mà sẽ mua chừng chuan nè đâu ai thua chiang ko tua li thật don ania tua thà hi du em ni i thil ti do hi ai to chiang te alo ti ve boka nang hian min hmangai lo chungin ka tiang khan voi tam tak min mut pui kha min hmangai wang ni lo em ni nang po hi dik bik chuang hlei nem ti na kon chuat chal tran boka ka thiam lo ni vek bik hlei nem voi tam tak min mut pui lo lang chuni fai ka pai nang tu nai fa ka pai ta mo phok na chu datlang ngam ta che a kon ti bok Mr. Zu po chu a ko ha khop maya atal o ka thil ti sual man atel ve bok ani ting ka tiang ti na ngai tu awang mai ni liu mu chang chuan Mr. Zu po chu a chhuat chal ve ta zat maya nang nu hingoi mai te an ti po chuan angoi thei bi lo nang hi midik lo chui ni mangai nei mang tong ka ya chu mi mang chuan ke po min bum ve tho ni min mangai ang takin ka tiang kha ni om ve la ka tiang khan om lo la chu ke pon ko om pui bik top lo wang se ma se min mangai ang nin se ya nang po hi min bum ve tho ni enge moi ni vak bik le mi fel fam ki mangai om le ka chunga khemna le ko tu hen eng mai de bik lo ati ta piap mai chu tia soita ka chuan Mr. Zu chin sum zo lo wa ang ngo nga chuna ka ngoi mak te eng ma kha se to su an ti ya ma se liu mu chung chuan ka ngoi don lo nang hi min bu ma ni motor te min le saka in nuam tak te ka mo eng kim min pe ya ma se ibula om ti min phal lo wa chu wang chuan ibula om mei che kha ka no bo ve ngai lom i thil ti zong kha in bum na ve ka ni nang hi min lo mang tang kai mai zo ka ni nang he min mangai ve tak ke mok lo ti mana sin inu pui ai hial po ha min mangai ning ka ngai mana em wang nge khang ka thil ti zong ha ka ti lo bi kang ka ti ngai lom chu tia soita ka chuan Mr. Zu po chuan a tha ve le mai boka ole ka kha thiam e ni e adikani ke po hian thil ka ti dik bik lo ni chuan ka thil ti dik lo siam tha turin alat lai chhel tuk lo wegan hena chuan ka chung chang hi dikle fel takini soyang company ka hin eng ma om lova kan fil hi mane ti hi nang ma ngein wegan chi khit le ngai ni atita chu tianga i sei fel the ni chuan nang hi ka chuang che atia niro min kalsan su lokin laka khri su sei du la nei ti na out tok to ka ma se Mr. Zu chu akalta pon la ma chu na ba chuaka jia kha awa mu ta lol mai chu ta le enga tinge liu mu ching na kan in ka hi we kan khana khria nei ti min khil lawa ati ta lol mai jia chuan enge seung je chu ka khre ho lo mai tin kal mai han tuma ma se Mr. Zu chun rang thekena kon chel ding hala nang hi thian thober ania eng ki mi khre tu ani jia tu na hian to sei lo la ka du ni tu na hian khonga we kan hi om khoya nge kal chu ta jia chuan enga tan nge mo chu khre ti du le engi ta na tong kai na an ti chuan o ka zon mu ai dom akal na mun ka khre do chuan ti ka zon mu thei nga an ti ya chu ta jia chuan a thei do i zong mu thei don to chuang lo a ngai nom to lo atita en ti moi tia enge soyom je chu enge ti na nge atita ka soyom je dik tak ke khredu mo he khovela hian ani chu zon mu tu rom to lo chu ni ka soyom je chu ati chuak ta en ti moi tia an ti chuan in anniversary ta na athil pek se kha ira khem kha thil pek kha ila hong lo ti na ni mo wa hola kha khai nge ni ven la ti chuan ka thu soyom je zong chu khe thiam vek mayang atita ti chuan a kal sana Mr. Zu chuan rang takin chu bom en tur chuan tlan hota ni inova thlenga chu bom chu zoi muang chuan han honga lau thong tak chuan han ena chu ta chuan le a lo thonang takin certificate death certificate a thina certificate khalo om takia ong mai le chu le kha han mu chia mai chu a thin lung zong chu ke som vek mai a trap to zoi mai ni lo ani thei lo ka hmangai ka du tak en tinge ani thei tin a kha thiam lo khop mai a phone chu rang takin han phong hala
anu pui chung chang khai tur nia khia chu han phone a kapu pui kan thi khop mai we kan chu ni som pani December ni som pani khan a thi to a ti chuan chu sokar lama po confirm thap pania a thi to ni tin an lo chang boka chu thu han khia chuan helaya death certificate hi a lem mai ni lawa certificate tak ania anu pui thi thu chu sokar lam pon an khriat pui thap ani ti chu a chiang ta a phone chu thlawa a mi bia ka chuan hello kapu hello enge ni buai nai em ni an lo ti ma semis to zu chuan angai sak thei to lo chu a thina certificate chu anin a thap to ro me ya a re go nal tu chu om ngai na por khelo a thiam lo ni ke ma thiam lo ni tin a thap to ro me ya chuan in na kena chuan dam doin lama chuan avale le a jia jian hena chuan khoya nge we ran chuam khoya chia nge an phum tin avazot taringot mai o ade certificate a han engkimen ziak lom ni kha en chiang ta che an ti chuan ni lo ve kha de certificate kha a thi main president an min petlat maya chu wang chuan he thi wa fan lo ka ni enga mo tak chu a omani nang hian chu chu khriat pui nge yang atia mà sẽ dễ hiện là suy đủ mấy là va không ai tất kiến mình khởi dangai nè chúng ta thiếu lâu thì dùng ai đầm thấy to lâu nè cái chúng ta thiếu sinh bơi cái phu to cái này thì chúng ta khởi mà sẽ tốt nan mỗi cái này chúng khởi nghe oma khởi nghe anh phum thì tất chúng cái khởi về thấy đâu em nè thì ta chú thì nghe ngol ta cả để ngoài ta cả chuan dễ bỏ chú lung lâu chia mình tùy cho con bao về đâu kia mày diêm to lâu mình khởi thiểm đó nè ít lái tổ tục ta anh nghe chú gì à anh nghe cái lái thì gì chú thì là hành ruột gì cả cái suy tổ kha ít lái tổ hệ khó về là hiện ông về tổ luôn anh thì cả mà hệ khó về là hiện anh chú cần về tổ đón lâu này thì này à nè đâu anh thì thấy đâu anh听chú thì thấy anh thì chuan dễ chuan file là trong chuan envelope bạc thì còn phora chú envelope chú với cái này đầm line hehe ido pedonia tia ape khani ti chuan la je chuan kha hehe ide kha tu anu chen hi atita kha le kha min kalsan ma ajiani kho atipoka min kalsan ma chu ngai tua zana chulhuyan kildun lai khan emergency tin akal chu san ani kha khami akal chu san nuwa azia khani ngein alang ta ni răng đặc mấy chuan chú envelope chú hong ạ lệ kha chú phồng ạ lão thong đặc sĩ khuyết sao bốc sĩ chuan han kêu han chia cái đẹp mẹ đồ thật hệ để khai chiang hôn à chuan kể chú hệ có về là hiền có ông về tổ tôn lâu này lưu mưu chân in đủ cầu chuộc thấy xe này thì cái khuyết tam hậu khan nắng cầu sân hi thiếu địch tắc này thì cái khuyết chuộc ta bốc này mà xe ôi ông lộ khopin hệ lệ kha cái gì lại nghe bộ hiền mình mang lại chuyên là cái chỗ tắc angin cả langai lát thầu nia cho nên lối thiềm lối tụ lối la nắng này là cái mang lại đẹp ví dụ nó cậu vậy in chiều nó mà cái này đâu ba cái nón khoa cái thao tất cả chuan nắng sẽ đổ lụt ta mi hơi bỏng bạc avangin cái thềm lung cái còn thế à cái tiền lại cái bộ hạt chuyên nó rong lại cái hạt chuyên nó rong chu hun cái mà chân chung mình chọn giang khai à mình thấy được tiếc à năng hiền hun li mong tắc mình phân bùi à mình tổn tiếc này khá căn hiền hun thì khá cái đầu thế mà sẽ cái đầm hun xuống một ta na cái tổn nó tan cho nó tổ em à mang ngày nó ông gì thì tắc những tiền tiêu tu tam bộ à tổ em mà này nhé có vẻ là hiền mình khi cần ngay rằng thế đâu ba tú máy phong kim cần ông là ba tụi nó cần ông bằng hiền cần ông rất thế đâu ba hun nào cái la cần xiêm đằng lâm để dễ ra nang po idang lam de zer ani tina ni mai te chuan chu na ka siam ta nang kalsan che thil thatak ani lain kanu du tu sam ka ti lo sen theina tu ani boka yo khia tangin kanu khan project ro pui tak mai anaya
chú project ti lo tin na tu tan chuan a thei to pa chho thrin ma se kanu chu om talawa ma se ke hian kanu project chu lo tin theinan ka chhun zon do ani chu wang chuan nang ma ka kalsan che piala ma kanu du tu sam ka ti lo tin theina tu ka ta na ke ka pen na ni ti hrein i lo kha thiam dom ya chuanin kanin nei nu khan ka ngai tu na om thrin chu eng tiang in nge nang hian ka mai ve che ni ti i hriat theiang ti in ka om dan zong zong le ka che dan zong zong ti kha ka ngai tu le thrin nang chuan min fangai ma sa min voi puya min zuya ani na taka chuan ke ma zo khian fangai nei ka pelet tam ve to go se po ani ma na chu wang chuan i ta na ka ti thei thobek le tu na ta na i ta na ka ti thei om chun ni ka hre chu sak tak le voi sem taka he ka thuk na bo zui hi ani wala tu na chuan enge han soi tu pu ka kha thiam to lo malam huna hlim takin lo om la chu chu ka du be ka ni mai ke kho be la hin kan ngai tak te ton hi thil ol sam ani rawa chu wang chuan nang po i ngai tak le i lung oi na tak nen ten takin hun i lo mang don ya min lo ngai tu me song che tin zia ka ni chu le kha han chiao chuan Mr. Zu chu om ngai na khadam khri om ti a poya ti box si chua ta chuna thua a trapa a roi nia za po adon to lo ni je chuan hen thil zong zong hi hun rei tak chuang ai tu hnuwa a thu tu na siam ania chu wang chuan nang pon i pom thiam ka be sei ni chu lawa thil hen tu pon ni lawa kum song ngan nuwa a ban hau chua le do na chu wang chuan he khovela tangin bo to ma se anun me o ala top lo nia atia ma se an experiment chu lo fail ta se lo tling ta lo se ting eniang ati chu thil chu thleng ani chuan nie kan hlawang nge in anun na chu chan do na ni atita yang pon se tu na chun soi thei eng ma ka nei to lova min kha thiam don nia ka thian nu we kan hi chu he khovela hin om ve to lo ni ti kam pom me ngai ni tin akal santa Mr. Zu chu ein thiam thei do a tra boy roi me a ava a cái con nó tục chu za po sei thei davin a roi me ni ole heti mek lai hian liumu cheng po chuan video siamin in the vine che beule liumu cheng kania tun haya khan thu da wak vela oma chu chu Mr. Zu nau ka pai ti khania in lo khre vek to in ka be se ni khang thu zong zong kha thu dik vek ani ti tun tu mai ka soi du ni tin thil pakhat soi du ka nei bok he Mr. Zu hi minun rong tak mai le khong ai na nei lo mi pa ani ma se chu tia soi lai chuan comment chuan han chira comment a chuan ma chu tu man an tran ta hau lo mai me chelak tlak lo lutuk nu pui nei ni ti kha vek an sia chu ti chung chuan a pui ngam vel ania a phu to a chang ani hi tu man an nu pui te ai mi dang an thang tak tak chuang he nem a to pa chuan an kop mai ho chuan kalsan le thin tho lom tin ama chu tu man an tran ta hau lo maya comment se pui chu donga a kon lang ta zut mai a be siang chuan mi an tran ta hau lo maya a be siang chuan thila kal ta hau lo mai henu hi i block nga lo ke chu en pocket don to lo unfollow ngu an tian unfollow ta sup maya chu ngai ngam lova a live chu limu chang chuan rang takin atito ngal bok ani thelo entia ka ti ta kang tin a lau thong ta ti chuan mi lo lu tum an om ni na khia rang takin kong kala ma chuan fakala kong khan hon chuan tu te mo chuan ron lu de khup mai nang hi limu chang moi nia Mr. Zu an te kan nia Mr. Zu ne na in sul nu bol lo te thian fai tu local kan ni atita en thing ye tin tum che chu an ti chuan nie Mr. Zu ne na in zui lai khan thil tam tak pe che a he chen in po hi pek che nia ma se tiang hian in ka alo mol phota a mai ti mol phota sia chuan in ka kan som na hi ti to pangai ta in zom na top tak sia chuan a thil pek zong zong che hi ita ni talawa a chan chu Mr. Mom thing veka lo omani wangin heng ho hi kan lo lak le tangai don ani ati tamai
ti chuan liu mu cheng chu Mr. Zu hmu tur chuan le avakal ta Mr. Zu i thil ti hi nge ni om zia nga thia kan ei zong min chu sak vek tum engma ne lo ve min siam tu mem ni tin ava chu chal ta oi maya Mr. Zu chuan tun ma ka thilo ti sol zo zong kha siam that le ka du mai nia a han ti chuan chu pon ni se ke hi i hmangai thin i bil nu ka ni ve thin tho kha enga tinge he ti heng ka chunga che theyang me ka min ti a kan hmalam huna lim takin kan om dun don ani lom ni kha zong te kha dol vek em di ta tin a han chu chal ve a company pon hun limom tak kan mang don thina kan he nai thu soi zong te i thu tiam zong te kha do ta ni big lo kha te ngai to le ve te che a han ting ya la ni ma se Mr. Zu chuan ni lo ve tuna chuan nun dik takin kanung do don ani karin om lo to don lova tu ma ka phason don to lova rin om takin fer takin kanun himan ka du to ni atita endi moi soya uirani laka in thiam lova uirani phasana wang ka tiang khan khriom metia ani na taka chung keipo to na himin phasan me ka sin kabula muwa thu tam tak min tiam lai te min mangai thui soi lai te khang zong te kha tuna min phasan ve thoti na sin hei thil ti hi dik big leinem ti na han soi ve la ngera chuta le tlang takin tiang kan khrit meng che liu mu chen mei che fing fel fai takin mo lo ti thina ma se ni e ka thil ti dik lo po ipom thiam lova ani na taka chuang khati lai khang ka mangai ngai mi lo che nang hi ka mang tong kai me mai che ni chu in khrian in ka khria in pom ning ka khria ma se mangai na moi lo ti ni chuan dot ve ka ni lem chan na ve ka ni kha nom chen na chaw ni kha a ti ta roi mai tuna chuan kha nom chen na kha ka du to lo ka du tok to nom chen na ni to lo vin min ti na tu le min ti khriam tu mai ni kalsan ka du to ni a ti ta boka chuanin ila kha thiam lova min ron la pan zel ani chuan kha ai chiang khan ka khil fia zerang che thil ni dan dik tak hi khia thiam ma tum la ti chu le dam ma ne mai ati Mr. Zu na kalsan hala chutia kalsan hu chuan anung lama chuan mi pui than khat lo kalin he no hi ten om lutuk bom teu tin an kon bom tal loi maya mi pui ten an huat ron alo ne to a mi zong chuan advance te ho zong chuan an hofek to ni he no hi milak lo tak ani hi kalo wai sang ve thina mi nu pati boi tu mi nu pen ka ga in tu man ani hi ingai sang to lo la he tiang mei che hi chu i ti mol pho ze la ngo ti in chung ho chu an thina rem vio rom maya chulai huna tang chuan atlan son tak ngat mai in lama chun ho in werani hak tu ta na mo thuam no design kha ha nak thlanga chun in wang in kawan lo a thin takem mei che hi bu min kan lo om thei le mai mi pa te he min van lo bum sa thei em min mangai mail tak le min duat mail tak han om vel hian a tak mo kan lo tia ma se ni hau sirawa a to pa chun in bum na vek nom chen na mai mo lo nia khia thiam van hak ta kem ti na trap ta zoi mai ni tun ma Mr. Zu na a propose lai te kanu pui tan chuan ka som thei lo chia ma se ni khata tan ka tai ni thengem tia zungbun ne na asom lai vel te chu angai to chuak wai mai ni nie alo de khop mai kha me ni pok hani lo soi dikani inu pui tan chuan min du lo ni ni khata tan chau he inom chen nan bak min du lo ti hi enting em lo khriat to thei jok le tin ain kha chuak ve to mom mai ke hi bu min ka lo omani ani kha bum mangani ka lo al he mai ka van lo a ta ken tin da thlanga en na po chu ap pai ke ta chuai maya tun ma duat taka zungbun ne na alo som lai vel te ngai to chuan a thin lung chu tin na zuala chuada chuan thuin a trap be ta zoi mai ni chutia liu mu cheng rolom na taka a om tak no chuan daw thlang ke them chu han changa ngai to na thar ngam tak anei ni nge yang le ti chuan chu daw thlang ke them chuan a kut chu zaita khuma chuan hadam tak chuan han muwa weran elo soi ti khop mai a to pa chuan ami mangai tak chu ke ni rovin nang ma zo ke lo ni a to pa chuan ke ma zo ki bumin ka lo oma a chan thazo ke moklo in ti thin line a chan che zo mi te in ka ti boi tu mi te in ka in rol ka lo ni mai zo ka ni hi ka lo in khadik lo khop mai he khovel pi lam ram te alo mani chuan
chú mình muốn chuan mình mang ấy tu tắc mi pa ka zong ve donga min ka cái nol to don lo nei tin athita ani ole Mr. Zu chu office a chuan omin ko ha takin lo lu thua anau te niom tak kon kalin kapu le boi to yom na po chu kan chui chuak to in pui chu to na hian amu hila khol mangin an enkol mek nin alangani atita chu le boi to yom nen khre to chuan an experiment ti chu cancel la ngai to teu cancel nga lang chu atia kapu pui kan ti khop mai he khol hi an on towa bultron ani to chuan ti top le athiang to lo ni ani ro chuan anun nei na tuak thei tlat ani antita chutian soita ka chuan Mr. Zu chu ti vak ngai na khara vin thalak chu ena wegan he tiang thutluk nei siam la ya irul ko ha tu zia hi avan poi tak em ti na ngai tu amit ti chu an luanga ma se a hanin sum dewa anau po chu pon lama chuak le hal fata nakin deu chuan anu pui chung te lampang sun ron lut ta khap khap mai Mr. Zu i thil ti hi poi hle mai kan fak nu he tiang hian thutluk na siam pha inin nei dom po khan mangai le duat takin ken ko lang ti nin tiam ani sia enga tinge he tiang thil hi iti si he tiang na ti le mai tu si chuan na tinge kan fak nu hinu pui ta ne nei kan gal hoi ti na ni i thil ti hi poi nei ti an lo chua chal deuh sap sap maya Mr. Zu chuan thin ma po ala lem lova an tu soi chungai thadeu tok tok maya nakina chuan a kon tong chuak ve ta ni e ka thil ti te kha adik lo ti chu ka khrialom tuna hian natna ka tuak hnem tok to viawa nang ni nai tem lo chho chal hi tong kai na engmam lo chu wang chuang ko office tong hen chuakula min chho san ha ro tin thin rem takin a kon tho chuak ta unau pa ka tiang zong khan ngai lo la in bek dai te an ti po chuan Mr. Zu chu kan thin rem ta viau maya an changam talowa pon lama chuan an chuak ta na loma ole zan lama chuan Mr. Zu chu in lama zu nen roi takin omin de certificate chu ena mit tu chu ta zoi zoi maya enga tinge ibungwa so abo omlo nu sa vea du takai le khan ni hlom sia ati lai te akaman na kai do to wa thak thleng ka du hloma an ti chuan ma se mani lo ka du takai le te khan ni hlom sia ma tinge ya thil du lo om ni tia zo lai te khang hun lai te ka ngai to chuaka khang lai te khan o lo khathiam na thatu tin engkim chu khathiam vek to sia a thil ti sual le lo phasan thlen dan te angai tuwa chu ngot chuan angai to na luwa thil dang angai to na om thei thlot lo ni e chu mai chu ni lawa zan rian kil dun hung ba khan chu san tum khan zan hi kan chu e dun hung ba pon mai theya chu wang chun e zo photla chu min hu chu ni kal don nia ati lai po khan chu po chu ngai pui mo le thela vin pon lama chu san ba fatani kha engkim mai chu in chir na tu hle ani chu tia roi kon ta ka om lai chuan abula chuan hoi kan chu kon ding reng mai ma se mu su la ni chu ta han thawa hoi kan nang mai ni em khoi ta kin ngai dam theng em i chung ha thil ti zong zong kha khoi ta kin ngai dam ang che min ngai dam ani phut chuang kan zong zong kha ka simanga i chuan ebula ni tin kom tonga ka kalsan to ngai rong che khoi ta kin chan simin pele ro ka gal go na khoi om ka tel tu i tel lo chung ko om thei ro nei tin ngai dam chu dil mol mol maya voi khat ma ka nom do san to lawang che ka ngai lu tuk che om ngai na pu ka khelo ka ngai lu tuk che tin vakwa tuma ma se ami kha mai lo ni sia zuwa in na salu tuk chu dam doi na chu om kha ta ngot mai je chuna en kola enga tinge he teng hian zui in vak vak ita na nge tong kai na om i taksa ti chet bak eng ma na tha thok le nem an dia ni ka khelom ma se batan om me nom lo lom ha ko fi min kom thei do ni ati he tiang le tur si hi enga tinge tran tir te khan ani chu phat san reng reng le he tiang ni le don tho si chu tin a chu sal ve a ni e sei di kalom
hei ka phu tok chia ni ka phu tok ka hmu ni hi ka rin om lo san atang to khan mei chedang kan mel san atang khan he ka chuan thil thang dur zong zong hi ka lo che khol sa ni chu wang chuan ka phu tok che ka mu le da ni hi chuta a kan tho chok dewa zia ma se khong ena tem te chu ka dong thei ro ni chu phu to lo mai la khong ena tlem te ka don theina chan som lo ni an dia ziam to lo tu na chuan kan ne naum to thei ne ma ti nie ka khrialom kan ne naum to lo ti chu ka khria ma se khong ei takin khoi hmunangaih experiment chun ne ya khoi hmunangaih ama chu an da ti hi ka khadu ni ti chuanin a taksa a mel voi khatal mule ka du ni khong ei takin ka ngen ngoi che ni tin a ngen te roi maya je chu ngei tu awanga a try chu mi hmuna chung ka hruai don chen ya ati ta hlau mai ti chuan le chu an experiment nei na hmuna chu na va hruai ta doctor pakhat ne na chuan ka pu hei a pasal in mu ve duwa a kon lut ve thei ngem ati ta doctor chuan a khathiam lo khop mai a pasala enge niom zia he experiment ati don lai hian nangma nai vai deuh te hilai chin nai ten omem ti ka zo khan chu tian chu tu man om lo ke ma min ngai sak tu man om don lo min kon ngai event tu an om don lo ti khana sui vek to sia atita miss to zo chon chu tho chu khia chuan a gel na em maya chu ta le doctor chuan ama sui ngai khingai thlangu ti nan hnung lama chuan he experiment ati do na a video interview nei chu an play ta he khovela hian kani na zong hi ka kalsana kanun na nge po hi ka kalsan ni ke ma min ngai sak tu man om lova he thil ti tu hen thutlu na ka siama engma in chhir na ka nei lova poiti na ka nei ro bok ani ti chuan he experiment hi lo fela kanun na ka lo chan ta tak ani pon he mi a boi pui tu te hi tu ma ka mo pu lo nga ke ma du than na leo ani ya a chebe ko pothleng se poiti na ka nei lo ti ka soi ni chu thu a interview toite video an chuan Mr. Zo chu a vel chiang khop mai khi tiang ke lo ni mo tin a tap to zoi maya doctor chuan kha a interview na chu ni ya chu wang chuan tuna taka hetia midang lu ti hi kan ram ti lo ni atita ase Mr. Zo chu doctor ma chu na thim ta roi maya doctor khong ai takin em buena ma ka siam don lo a mel voi khat chi amule ka du ni voi khat chia ne mai atia angena chutia angen tak ngoi nu chuan doctor pa chuan ole he thai ma se thil dang eng ma ti the do a mel hu chia ne mai atita chuta rang lu tuk tak mai chuan a thutna chong chana thong hala kongka chu hanan tuma ma se in kal doctor chuan min khathiam la helai tong bak chu ni thlir thei do ni atia khoi takin doctor kalu kan ti ham te doctor chuan nilove achung ai lu thei de nem achung chu helam pangpon bo gok nen ang lova helai tong a thiak bak chu ti thei dang om lo ni atia ani le doctor ama so ti ha da nom lo bem ni antia nilove ati ha thei to lo alo tho hun tu ta na kan seta a kon tho lenga kum som nga nuwa a kon ha le don ani enti mo kumen za nuwa mo a kon ha le don a han ti chuan he kan experiment hi hlot ling ani chuan engma buina a om lo ni bok chuan kum som nga nuwa a kon ha chuak le mayang atia ole try chuti ni chuan ke po kum som nga nuwa a lo ha le hun chu ka lo ngak don ani helai mun ka chua san don to lo ni atita doctor chuan engti moi soi chu thei don am ni antia nang ni ponin ngak thei ni chuan eng wang ka ha thei bi lawang khuya ma ka kal don to lo alo ha chu ma chu helai mun ka chua san don to lo ni atita chuti atita ka chuan anni po chuan ngel ta lem lova ti chuan le mis to zu chuan we ka ni lo ha chu hun chu ngak tangot maya hun le ni liam zela kum liam zela ani po lo upa zela kum tam tak aliam tak no chuan mis to zu po chu asam lo chuaka tianga hola alo upa ve ta khop mai de
cùng sum nga don lai liam tak nu chuan doctor te po chu an in thla ka mi then kha tho chuan helai putok hi inge mo kon ti ang le a kon kal ve zia maya sulaya kan pi nen so inge mo hin zom nan nei le tin an soi sap thena chu ti lai tak chuan doctor pakha chu kon kalin kan experiment chu tho thinge kan pi kha a kon thak chuak le ta a kon ti ta hol mai chu ta zet chuan Mr. Zu po chu a kon meng ta kok mai ola chan chin thak lama chuan chu experiment an ti lo tin chu an puang dum maya khol ko pui tak mai hmu chuan ya mi khing chu kum tam tak mu thil ti rin a tak sa che si rovin kum tam tak no kan hak chuak le theya hetian khol hi kan kho vela avoi khatna ne ya tin chu experiment ho ting tak mai chum puang dum mai ole wegani po chu dor pakhata thokin nun thang amang le towa in ngai zong tam tak kon kalin anin nei huna an thom no hak tur ten lo ena ani chuan alo dong songa hi moi sin tin an thom hunai that te chu alo ko hmu thina chu ti lai chom putang pakha chu an lu ve ta bau mai customer than kha chuan ka pu chu inge moi on ti don le helai te chu mo thom no zong na le sin an lo ti ya chu ta le we kan chuan chu putang chuan en wanga chu putang po chuan on en ve boka inge ni ka pu ma moi nem ni trom pui thena chu kan nei em tin an zota Mr. Zu chuan zoi mong chuan min ngai dam ro ka ti pala ni min kha thiam do nia tin le dam chu hoya the lo chuan a le ta thua maya we kan chuan putang sa thiam mo tin a customer ten hena chuan ko ko helam panga hian adang po tin a ko mu le mai poka a se Mr. Zu chuan ra khata tang chuan ena tun ma an lim thin lai te khangai tu le ta kanuna tangin Khawlbawm tai mo katia ma se to pa chuan kanuna ron le ta kata chu ni to lo mai theya ma se email ka mule theile he kho vela idam lai mail ka mule thei hi kalung oi to kani nang nei de chei ka du da kani ma se chu ka phu to lo ba pathianin kata nang hi min pe to lo ma se he ti ngai dam tha nei ti ka mu hi kalung oi to kani tin ngal khada tong chu la thel to vong mai ni ole he thon thui ti khan alo top ta ti chuan thon thu dang po kan ti le zel kan tu manga tuna tan chuan kan du tok phot anga thala kami hi chuan mani ni chian awa
naute kum khat bok vel tiloril tla anzaya anin seng ve nuala anzai tanga thlathum vel lekanianga ale lampanga tlale tlat maya hanzai leng ha zungzung turin anin zaina lari lowa sumle pai lama ha satna ve do leka anaute lama chun han tlei lo phani amo chutiang tu chu omlo ma se in ron kal le ha de ni hi ati lo thon na kha ve thoni adnu le pa te lama tang chuan poisa han nei de lek hun khang ha le photanga ya anin zaim sakzo kan sian so hi chutianga tamlo to kan lem lowa singthum singli bok vel ti chuan in zai le to chun chutiang bok chu in re di leng ai wang khanin tuak ve le de khalo ngai ni an chanchin hi kalo khia donation hi ka khon ngai me to lova ama ka chu ton tum chu Christmas don hai te nia sumin du tho hun lai tak lo ni bok nen tin an nau te hi a khisial na lamang mong anei de vem o ti te asong noi pha de ni khian na te om chho bok nen arang theyang beka zai le hal vat kha kalo du pui khop me chu wang chuan an mani hi chuan an frem longa ti hian in donation kan lo khon sak de top mai ni tun ma kan ti thin ang khan gpay number hi ke ma number ani ya mi in phal atame mo atle me mo ron ti le tu tang khan hun kan han hong le phot tanga ti chuan in ron ti pa khan no te tan khan tin lo sui taw la ke ma tan lo chin chia khol sama sui tuang khan in an veng len hing hi chu kan tak lang lo mai anga an mani tan alo nuam lo ve theya chu wang chuan in in bum na nyang ring lo ti tang ka chom pe ka ngai chung lo ma ko chu tun ha pang kan lo ti to thina in ring zo tam tak kan chena kal tanga mi tampuina kon pethin an oma a tho tu te hing te pe kan tak lang ngai lo ma ko chu tak lan te thain ka khia a chan chu tunla ya khovelen thak dang lam to thren kha chuan min tak lang su ti an om tho lain tilem lo kho chu nakina kan tak lang don nia he video ko siam hi November ni somni panga nia thakhat vel ti chu kan han khon ve thuina atin khom tam dana zirin thakhat ma de te pon zaina tu khop poisa sen so ngai lo tin khom hanani chuan kanin pe thonga engla kholen November ni somni panga nia December ni somni panga thang chu kan han ti vela chin don phot nia o December ni somni pang hnuai ro chuan in hemi pual bi khi chu kan khak le don nia